I ringtu leh rinna inkar hlat dan leh in an loh dan te, mahse inpuitawn inpuitawn tlat a lo nih dan te kan zir hmasa ang a. Ringtu kan tih hi eng anga lo awm nge, rinna kan tih hi engtia lo awm nge tih te Tehkhin thu mawl tak tak hmangin kan sawi dawn a ni. Tehkhin thu chu mawl tak tak kan hmang anga mahse thlarau lam thu ril tak chu sawi kan tum ve tlat si a. Hei hi kei ka ti fo thin a, ka tawngtai hmain kan sawi hial ang a. Fanghmir ke ka ti tliak pal a tehkhin nana ka khawngaih leh sia tuam va tum ta ila. Fanghmir ke tuam nanah chuan ka kut kha lian lutuk a buaithlak zawk daih a. Amah a fanghmir vek kha tuam thu a hmang thei ila a hlawhtling zawk daih ang. Tiang deuh hian Pathian thu chu thlarau lam thil a nia, van lam thil a ni a, a ril lutuk a. Lei lam thu hmanga tehkhin thu nena kan tan mai loh chuan thu mawl tak tak leh thawnthu ang ang te a Lalpa in Pathian a min puan sak loh phei chuan kan lo hre pha dawn miah lo hi lo ni reng mai tih hi. I zanah hian han sawi bawt phawt ka duh a, tichuan tawngtaina ka hmang anga ringtu leh rinna kal hmang thawnthu mawl tak hmangin kan zir phawt anga chuan thlarau lam thil a nih danah kan lut zel dawn a ni maw kan tawngtai ange. Lalpa, nilengin i kut chak min phar sak a, i zahngaihna hnuaiah min dah a. Misual berte, ni mah ila Lalpa mi thate chanvo angin min chantir a. Kan darkar kan kalsal tak zawng zawng te pawh kha Lalpa kan Pathian man hla takin min kalsan tir a. He darkarah pawh hian chhe tak mai nen a awm ve thei kan ni. Chanchin duhawm lo tak pawhin a chim ve theih kan ni reng a. Zak tak te, thlabar tak te, lungngai tak te, na em em te a awm ve thei kan ni. Chung te chu Lalpa kan phu tawk lek a nih laiin min dah sawn sak daih a. Lalpa, i famkim taka i hnehna min chantir a. Phu miah loh khawiahna hnuaiah thil tha min chantir mekna man to tak atang hian a tharin lawm thu kan hlar a che. Lalpa, khawiah takin i thuah pawh mal min sawm thar leh a. Taksa leh thlarauah i khawiahna a kan dawn thar theihna tura zan chhinchhiah tlak. Zan hlu leh awmze nei takah khawiah taka min chhian sak vek tur che in Lal Isua Krista hming thianghlimin i kutah ka inkawl tir e. Amen. Ka zawt dawt dawt dawn cho nia, i zak miah lo min chhang tau lo maw? Dam lo a awm a, chu dam lo chu Aizawl a mi a nia, Siama a ni. A hming a tunge kan tih kha? Siama a ni a, chu Siama chuan Lungleiah ni thum hna thawh bat a nei a ni. Ni thum hna thawh bat a nei a, a thawh loh chuan hrem ngei ngei tur a ni. Amah hi maw? Chutih lai chuan a kal thei lo a, a na bet nasa mai si a. Amaherawh chu Siamana hriat miah loh Siama hre em em tu Pu Vana Champhaiah a awm lawi si a ni. Kha kha chik zel ro aw a thawnthu kal dan te kha. Siaman a piang ve tih pawh hriat miah loh mahse Siama hre em em tu si Pu Vana Champhaiah a awm a. Pu Vana chuan Siama chanchin chu an ngaihtuah thin a, a tawrh tur zia te, an hrem dan tur te kha pawi a tihpui a, a khawngaih a. Tichuan Siama zawk chuan hretu ka nei tih hre chuang miah lo. Aizawl ah ana aa tawp a, ana mawl tawp a i ti mai ang. Champhai ah khian min hretu ka nei tih pawh hre chuang lo. Chutih laiin Champhaia Pu Vana chuan a fapa Thanga kha Siama hmingin Lunglei ah a kaltir ta mai. Thanga Lunglei ah kal ta la, Aizawl a Siaman Lunglei ah thawhbat a neihna hmun zawng chhuak la, tichuan Siama hmingin va thawk nang che, a ti a. Chuan Thanga chu kal ve vang vang a, Lungleiah Siama batna, a thawh batna va zawt chhuak a. Siama thawh batna ah chuan Siama hmingin ni khat tan a thawk ta a ni. Khatia Siama hminga ni khat tan a thawh chiah khan engmah hre lo Siama kha ni khat tan thawh sa ringtu a lo ni ve thei mai ngem aw ti ta ila. Inrin danin han sawi teh ule. Engmah hre miah lo Siama kha Pu Vanan a fapa Thanga a kal tir a, Siama hmingin Siama batna hmunah Siama thawhin a thawk ta a, Siama hmingin a thawk ta a. Chutih lai chuan Siama'n engmah hre lo mah se, amah Siama chu nikhat tan thawh sa ringtu a lo ni ve thei mai ang em le kan ti a nih chu. Ni thei mai ang maw? Nang i rin danin ni thei mai ang. Amaherawh chu Siama hian a ring em ti ta ila? A ring a ring lo ang tiraw? Aw, a hre tlat lo a ni. Siama hian a ring miah lo a, mahse thawhsa ringtu-ah erawh chuan an siam tawh em ni khat tan? Kha kha a nia, inhriat tur chu. Thawhsa ringtu-ah ni khat tan an siam tawh a, mahse Siama hian thawhsa ringtu ni khat tan ka ni tawh tih a hre miah lo. Hetiang ka zawt ang chunga Siama hi ni engzat thawh ba rilru ngai la mutpui ang? I sawi khawm tlawk tlawk teh ang u. Ni engzat thawh ba rilru nge la mutpui ang Siama hian? Ni thum thawh ba rilru turah la mutpui. Mahse, a batna hmunah chuan ni engzat nge a bat tawh? Ni hnih. Khalai atang khanin he chanchin, Pathian thu kal dan chanchin hi min hriat loh chuan a pawi theih zia fiah dawn ta a ni. Siama hian Pu Vana hi hre lo mah se, Pu Vana'n Siama hi a hria a, a hria chauh a ni lo a, a thawh bat pawh hriat sak a, a nat pawh a hriatpui a, a kal thei lo tih pawh hriat sak a, an hrem dawn tih pawh hriat sak a ni. Chutiang a nih avang chuan a khawngaih em em a, a fapa Thanga kha Siama hmingin a tir ta mai a. Tichuan Thanga ni siin Siama hming khan a va thawk ta a. Khatia Siama hming a thawh chiah khan engmah hre lo Siama kha nikhat tan thawh saring tu a lo ni thei ta mai em kan ti a nih ber mai. Huai takin chhang teh u le, nikhat tan thawh saring tu a lo ni thei ta mai ang em? Ni thei. Mahse, chak miah lo in chhang zel rawh aw. Siama hian a ring em ti tai la. Siama hian ama lam atang chuan a la ring lo tih lah thu dik a ni em? A la ring lo tih chu thu dik a ni. Mahse, amah Siama zawk hi thawhsa ringtu ah chuan an siam tawh lawih si em? Umm, thawhsa ringtu chu ni thei tawh a, a ni em kha? Thawhsa ringtu chu ni thei tawh a ni khat tan ah, mahse a ring theihna tel nge tel chuang lo? Tel chuang lo. Ama rin theihna tel chuang lo na a, Pu Vana khawngaihna zawk khan nikhat tan thawh saringtu ah a siam tiraw? A dik em? Khati te te khan chik ro aw, a pawimawh zia hi a pawimawh tak a ni. Hemi hi hre fuh ngat ila chuan kan Mizo khawvela rinna chungchang kan buaina hi tam tak chu min chhawk ka ring tlat. Lalpa zarah. Nikhat tan thawh saringtu chu a lo ni thei ta der a, a lo ni tawh em ka ti lo ania, a lo ni thei tawh em? Ka ti a ni. Ni thei tawh tiraw? Mahse ama rinna tel em? Tel lo tlat. Tichuan ni hnih tan pawh kal leh rawh ti a, ni hnih tan a kal leh ta a. Tunge rawn thawk leh hi an lo ti lo thei lo a, Siama ka ni e, a ti leh a. Amah tak kha chu Thanga tiraw lo ni reng. Siama ka ni a tih kha ngai tlat si a ni. Siama hming a tir a nih avang khan. Chuan Siama hi ni engzah nge la bat? Ni khat, a rilruah ve thung. Ni thum tho tho a la ba. A rilruah chuan ni thum a la ba thung a, a taka erawh chuan ni khat chauh a ba tihna a ni. Tichuan a kal zel a, hun a liam zel a, ni thum tan pawh kal leh law law ta che tia Pu Vana khan Thanga chu a tir leh ta a. Ni thum tan pawh a thawk leh a, tunge rawn thawk leh hi an lo ti a, Siama kha ka ni a ti lo thei ta lo a ni. Tichuan Siama kha ka ni a lo ti tlat avang khan ni thum tan pawn thai leh ta a. Ti hian Siama hian thaw bat a la nei em? Nei tawh lo. Mahse, heti zawng sawi ta ila, thaw ba rilru a chawl chuang em? Chawl lo tlat. A batna lamah chuan thaw ba tawh loah an siam thei tawh a. Mahse, a batu rilru zawk thaw bat rilru a chawl chuang lo. A niam kha. Umm. Thawhsa ringtu atan ni thum tan, thawhsa ringtu ah ni thum tan an siam tawh em? Siam tawh. An nih tir tawh em ti ta ila a dik ve tho tiraw? Thawhsa ringtu an nih tir tawh em ni thum tan? Nih tir tawh. Mahse, ni khat tan pawh hahdam chuang em? Hahdam chuang lo. Kha kha rawn chhin chhin chu aw. Pawimawh tak a ni. Tichuan ni leh thla a lo liam a lo liam ta a. Pu Vana khan eng pawh ni se Thanga pa na i thawhsak siama kha zawng chhuak ta la. I thawhsak thu i hrilh ngei a ngai tlat a ti ta nih chu. Tichuan Thanga chu kal nal nal a, Lungleiah nge a kal tak ang Aizawlah? Aizawlah kal tawng tura u. Hrilh turin a kal tawh ang. Thawhsak turin nge thawhsa hrilh turin? Ka laite ka chik zel rawh aw, ka duh chip chiar viau a nia. Thawhsak tur chuan ni thum tan a kal tawh. Heti zawng kan thlir ang e, thawhsa ringtu ni turin a nih theih nanah lunglei a pan phawt a, a batna. Thawhsa ringtu a nih tawh zia hrilh tur erawh chuan a batu pan ve a ngai. A dik em? Umm. Kha tak kha. Ringtu ah chuan an siam tawh, rinna erawh a nei lo. A fi em? Tah chuan Aizawl chu pan ta chat chat a, Champhai tang chuan Siama ten chu zawng chhuak a, Siama i lo dam na nge? A va ti a, hre lo ni awm tak khan, Dam lo hei, lunglei a thawh bat ka nei a, ka thawk thei si lo a, ka tuar ngawt ang a lo la ti a ni. Ka tuar ngawt ang tih kha Siama lam atang chuan thu dik a la ni zel reng em? Ni reng. Ama erawh chu thang an dik a tihpui ang em? Tihpui tawh lo ang. Infiah zel em tikhan? Thanga chuan dik a tihpui tawh miah lo ang. Eng pawh ni se, Siama, ka pa i hre lo a, ka pan a hria che a. I kal thei lo tih a hria a, an hrem dawn che tih a hriat avangin ni thum tan i hmingin ka kal daih tawh lawm, a ti ta phut mai a. Ni thum tan i hmingin ka kal daih tawh lawm, ka thawk vek tawh lawm a tih chiah khan Siama hian chuti chu ka rawn ring ve mai nge aw, a tih a la ngai ang em? Chhe te tal. In hrethiam tawh em? Ka rawn ring ve mai nge aw a tiang nge ka va lawm em a tiang. Ka va lawm em thawhba rilru sin ka la put. Hrem bai sin ka la awm a niam kha. Hrem hma bak ang hian sin ka la inngaih a ti ngei ngei ang. Ka va lawm em a tih kha a rinzia tifiah tu chu ni. Mahse chung rinna tak chu a ta ni lo hriatna atanga lo kal kha ni. Hei hi. Ringtu a nih theih nan thawhsaktu a ngai a. Thawhsa ringtu a nih theih nan thawhsaktu a ngai a tiraw? Rinna a neih theih nan thu hriattirtu a tul ta a ni. Rom ti teh u le. Bungsawm, Changsawm pasarih, Rinna chu hriatna avangin a lo awm. Rinna chu khawi vang elo awm? Hriatna vangin. A hriat hma khan rinna a nei thei miah lo a, mahse thawhsa ringtuah chuan an siam tawh a ni em? Ringtu an siam phawt lo chuan rinna pek tur pawh an nei lo tih kha hriat tur a ni. Rinna a neih theih hma khan ringtu an siam phawt, thawhsa ringtu an siam phawt a, chutih tawh hnuah rinna an pe chauh tih hi in lo chhinchhiah phawt dawn a ni. Chutiang chu Bible ah a awm reng reng em mi tih kha kan zir dawn a ni maw? Chutiang chu Bible ah awm lo a nih chuan pawm loh mai tur a ni mai a, a awm a nih chuan keini pawm loh man awmzia nei lo. Kristian ka nih chuan Bible ah ka innghat ngei ngei tur a ni tih hi. Eng ang pawn min sawi thiam se Bible aia innghahna tlak tur pakhat mah a awm lo. Hei hi in rawn hriat dawn a ni. Isaiah buk 53 chang ruk. Chang sarih kha muan an lo en sel a. Kan zah hian beram angin kan vak bawk a, mahni kawng kawngah kan peng theuh a, Lalpa chuan a ni chungah chuan kan zah khawlawpna chu a nghat ta a. Aw tawk phawt rawh se. Helai hi chu i sawi ho lawk teh u. Kan zaiin ti reuh le. Beram angin kan vak bo a. Mahni kawng kawngah kan peng theuh a. Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za khaw lohna chu a nghat ta a. Keini nghah thu nge Lalpain min nghahsak? Lilpa Lalpain min nghahsak a niam kha. Lalpa in a fapa ah khan min nghahsak a, chutih lai chuan khawvelah hian piang tur pawh kan la awm lo a niam kha. Keimahni in nge kan chanchin hre chiang Pathianin? Pathianin kan chanchin chhiat zia hre chiang a niam kha. A hre chiang em em a, Pathian a awm ve tih pawh kan hriat hma khan Pathianin Adama in kan chanchin hre tlat a ni. Chuvangin kan za khaw lohna chu a ni chungah chuan a nghat ta a, a ti a. A ni kha Isua sawina a lo ni. Tichuan, Thanga pa in Thanga chungah siama bat a nghat ang khan, Isua chungah Pathianin kan bat a nghat ta daih a. Tichuan, Thanga chuan ama bat nge a kalpui siama bat? Siama bat. Chutiang chuan Isua pawn ama bat nge kalpui kan bat? Kan bat a kalpui infiah tawh em? Tikhan. Tichuan Thanga thawh ni kha tiraw hre lo mahse Siama thawh ni an record a dik em? Chuti hre liah lo mah ila Isua thihna kha tiraw Lalpan kan thih nia puan kha kha infiah zel em? Korinth ti leh teh ang thawn hnih bunga chang 21. Amah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin. Sualah a siam a. Kha. Sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a, a ti a. Isua chungah khan kan sual keimahniin kan nghat a ni lo a, kan sual kan tih pawh kan hriat hma leh nghahsak kan ngai tih pawh kan hriat hma khan Pathianin Isua chungah min lo nghahsak tawh a. Keimahni avangin sualah a siam a ni. Sual man thihna kha a dik tak chuan Isua bat a ni hleinem, kan bat alawm. A dik em? Umm. Lunglei a kal kha siam a bat nge thang a bat? A battu zawngah chuan siam a bat a ni em kha? Mahse thang a batah tawh a pan a puh. Chutiang chiah chu ni Pathian thu hi a mak zia. Tichuan thang a kal ni ni kha tawh siam a kal ni tur chu an record ang. Umm. Isua Krista chu keimahni avangin sualah a siam a. A va mawi e aw, vawikhat tin ti leh kher kher teh ang. Kan za hian beram angin kan vak bo a, mahni kawng kawngah kan peng theuh a. Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za khaw lohna chu a nghat ta a. A ni chung ti kha Isua hruaina tiraw? Isua ah khan tiraw Lalpan min lo nghahsak daih tawh. Kan za ah khan kim lo kan awm em? Mitin huapin tawh kan za re re chu. Kan za hian beram angin kan vak bo a, mahni kawng kawngah kan peng theuh a. Lalpa chuan a ni chungah chuan kan za a khaw lohna chu a nghat ta a ti a ni. Chutia nih chuan a hnial hrat zawnga min an hnial duh takin kan sawi kher kher reng a. La piang lo ho sual pawh a nghat tho em? Nghat tho. Kan za hian a ti tlat rawh. Kan za khaw lohna a tih tlat avangin hringnun tawh phawt chu tung chho a kal mihring tawh phawt khaw lohna chu Lalpa ah khan a nghat tlat a ni Isua hian Isua ah hian tih hi Pathian thu a chiang a. Tichuan Siama bat mah ni se thang an tawh ama bat hmang a kalpui. Kan bat mah ni se Isuan ama bat angin tawh a kalpui. Isua rualin Bethlehem-ah kan piang pha lo na a, Isua rual chiahin Lalpan thiah min pawm a ni tih kha Pathian thu a ni. Korinth ti leh ang, thawn nih bung nga, chang 14, mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Mi zawng zawng chu an thi dawn a ni tinge an thi? Chutiang chuan Isua thihna kha ka thih nan ka pawm thu nge Lalpa min pawm sak thu i fiam ti khan a lo ril tur zia hi. Mi zawng zawng thih ai mi pakhat a thi a chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Thangan ni khat tan a thawh chiah khan Pu Vana rilruah chuan Siaman ni khat tan a thawk ta tiang chu a dik em? A chhan chu Siaman ming a tirtu kha Pu Vana a ni tlat. Isua a thih chiah khan mi zawng zawng an thi dawn a ti nge an thi a ti? An thi chuti a nih chuan Isua thihna kha kan thih nan kan va pawm lam a lo ni lo. Kan thih nan kan va rin lam a lo ni lo. Lal Isua thihna kha Pathianin kan thih nan a pawm a, min rinsak nghal. A puang tawp tih hi. Mi zawng zawng an thi dawn a ti nge an thi? Mi zawng zawngin an thih nan ring rawh se ti vel em? Ti lo, mi zawng zawng an thi a ni. Hetah hian Burmese Bible hi tlemin Mizo ai hian ka duh mah mah em aw ka ti a. Burmese Bible ah chuan kha ti lo deuh khan a ziak a. Mi zawng zawng thih aiin ti lovin mi zawng zawng thihna atan mi pakhat a thi a. Chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tlem hian a fiah deuh em aw ka ti a maw? Mi zawng zawng thih ai leiah a rawn thi tih dawt a ni miah lo. Mahse mi zawng zawng thih ai a rawn thih ni khan mi zawng zawng thih nan Lalpan a pawm a ni zawk. A fiam, mi zawng zawng thihna atan mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chuan thi a ni, a ti a. Bethlehem-ah Isua rualin piang lo mah la, Kalvari tlang kraws-ah chuan Isua aiin i thi tlai lo, Pa thinlungah, tihna a ni. Thang a thawh ni ni kha siam a thawh ni a Pu Vana'n a hmu tlat alawm. A dik em? Tih hi Pathian thu a ni. Chuvangin Rome bungruk chang rukah chuan heng hi ti teh u le. Hria ila, kan mihring hlui chu a hnenah khenbeh an awm ve ta. Sual pu taksa chu tihboral a awm theihna turin Siama kha an hrilh hma hawtin turaw an thawhsak phawt. Keini pawh heng hi hria ila min tih hma khan turaw kan thih thu Lalpan a puan kha kha Pathian thu a ni. Kan hriat miau loh thil a nih avang khan heng hi hria ila min ti a ni zawk. Rinna chu tete u le. Hriatna avangin a lo awm. Hriatna chu Krista thu avangin a lo awm kha. Rinna chu hriatna avangin a lo awm. Siama. I hmingin ka pan min tir a, ka thawk vek tawh asin, a tih chiah khan Siama tan chuan, Ehe, chuti chu ka rawn ring ve ange aw ti lo khan ka va lawm teh reng em? Thawhba rilru in sin ka lo la awm a niam kha. Hremba rilru asin ka la put a ti ngei ngei ang. A thawhbat rilru leh a hrembat rilru put kha Siaman Siama rilru kha a paih bo ni loin Thanga thuhriat tir zawk khan Siama rilru a batna rilru kha a paih bo sak ta a. Ba tawh lo rilru a pe a ni. I fiam aw. A Siaman a ba rilru kha a paih bo nge a thuhriatin a paih bo sak? A thuhriatin a paih bo sak a ni. Rinna chu hriatna avangin a lo awm a tih taka hi a duhawm ta em em mai ni. Bethlehem-ah chuan Isua rual an piang hman lo mah la, Kalvari tlangah chuan Isua rual chiah a thi i ni. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi dawn a ti nge an thi? An thi. An thi titu pa thinlungah chuan Lal Isua ai kan thi tlai em? Tlai lo. Chuvangin Isua thihna hi Pathianin kan thih nan a pawm chauh a ni lo. Min rinsak tih pawhin Mizo tawng dik takah chuan a dik tlat. Min rinsak lo chu ni se mi zawng zawngin an thih nan ring rawh se ti ngei ngei ang. Min rinsak a chianna chu mi zawng zawng an thi a ti a. Isua a thih tawh chuan min thih nawn tir a tum tawh lo Pathian hian. Keimahni nge kan thih Isua in? Isua in. Siama kha ama thawh ah nge an pawm Thanga thawh sa? Thanga thawh sa kha tawh Siama thawh an pawm. Chutiang chiah chu Pathian thu a lo ni e tih hi. Zanah hian kan hriat loh ka hlau hle a ni. Mi zawng zawng an thi tih hi Pathian thu a lo ni a. Mi zawng zawngah chuan la piang lo pawh huap em? La piang lo pawh an tel em? Tel. Chutia ni chuan la piang lo ho pawh hi tih tur an nei nge tihsak tawh an ni? Tihsak tawh an ni. Hei Pathian thu a ni. Sam ziaktu an tia tih kha thangthar in tirh ule a rawn bawl anga thangthar lo awm zel te hnenah Lalpa chanchin an hrilh ang. An lo kal anga Lalpan a ti zo tawh tiin lo la piang tur te hnenah a fel zia an hrilh ang. Lalpan a ti zo tawh tiin lo la piang tur te hnenah a fel zia an hrilh ang a ti a ni. Lo la piang tur te pawh khi a ti an ti ve tur thu nge kan hrilh dawn a ti zawh tawh thu. Lalpan a ti zo tawh tiin lo la piang tur te hnenah a fel zia an hrilh ang. Psalm 22 chang 31 ah khan a ti tlat mai a ni. Tuna kan hman lai hian Lalpan a mite chhan him a ti a. Ziak hlui Bible kawm chhahpuiah khan Lalpan a ti zo tawh tiin lo la piang tur te hnenah a fel zia an hrilh ang a ti a. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Amah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a, a ti a. Sual misual hi ngaihdam a that chuan lo avangin, ngaihthiam a thatpui chuan lo avangin tihhlum a ngai, khenbeh a ngai. Keimahnia min tihhlum vaih chuan direct in kan thlarauin meidil a pan dawn. Min tih thih si loh chuan Pathian felna lungawi si lo ang. Pathian felna dan chuan sual man enge tih thihna a ti tlat si a. Chuvangin min chhandam hi Pathian tan pawh awl lo ber an tleng ta a ni. Hetiang kan sawi enge min chhandam chu a duh fel taka min chhandam a ngai. Pathian felna danah chuan min sual man chu thihna a ti tlat a. Thihna kal tlang lo a min chhandam vaih chuan a hmangaihna chauh a lawm anga a felna dan a chhe vek mai ang. Chuvangin min chhandamna kan chan hian keini kan lawm chauh tawk a ti lo. Min chhandamna a thawh chhuah danah amah ngei a lawm a ngai. Kan sawi dawt dawt mai teh ang a, thihna kal tlang loin min chhandam dawn se, min ngaidam dawn ni se Isua kher a tul em? Tul lo. Min thihsak thei chauh kan mamawh lo. Min thihsak thei bakah pa lama min nunsak thei kan ngai. Sual lama min thihsak thei chauh kan mamawh lo, pa lama min felsak thei kan ngai tlat a. Kan mamawh tlat avangin Isua tul ta hlawl mai ni tih hi. Vawikhatin ti leh ang aw, amah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a. Keimahni avangin sualah a siam tih awmzia chu sual man thihna ti kha Pa thinlungah tur a hneh tlat. Keimahnia min tihhlauh hlum vaih chuan direct in ka thlarauin meidil a pan ang a, a hmain a chan tawh dawn. Chuvang a felna dan a lungawi theih nan sual a siam Isua kan mamawh a, a hmangaihna dan a lungawi theih nan felna a siam Isua kan mamawh leh ta a ni. Tih kha lo chik la. Kan puitling tlang bawk a ka ten kan sawi nge. Tho leh Isua ai chuan thing lera Isua hi kan mamawh hmasa zawk. Suala siam Isua hi Adama a kan chanchin nuai ral nan tawh Lalpan a hman tak. A dik em? Chuvangin felna siam Isua ai mahin suala siam Isua hi kan mamawh hmasa a. Isua hnathawh vek alawm ti mai suh. Pathian thu hi a cheh pakai, a kal hmang deuh a awm a ni. Khaw pakhata kan rawngbâwl ka la hriat reng, ka nuih za si nuih chiam rem si lo chu. Fapa tlan bo thu ka sar mawn a. Ban hlaah khan kan chairman khanin hla a rawn thlang a, ka tho anga ka pa hnenah ka kal teh ang tih kha a rawn thlang. Hla hruaituin a la sual a, ka tho anga ka kal teh ang a ti tlat zel mai a, kan sa fuh thei der lo mai ni. Chu chu ka la sual tih kha hre si lo. Kan la ding thup mai a, an sa leh a, an la leh a, ka tho ang a, ka kal teh ang a ti. Mi pakhat kha rawn kal khun khun a, kei chu pulpit a thu ka nia ka hre pha maw, kal kha i ti hma lutuk a, a rawn ti a. Ka tho ang a, ka pa hnenah ka kal teh ang kan tih chuan a dik thlap zel. Mahse ka tho ang a, ka kal teh ang tih kha. A fuh thei loh ang khan. I mamawh chu tho leh Isua a ni lo ka ti lo a, i mamawh hmasak erawh chu thing lera Isua a ni. Kan hria em? Umm. Korinthon nih bunga chang 21 ah, Amah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu Pathianin keimahni avangin sualah a siam a, a ti a. Sual man thihna ching fel turin mi fel an tangkai lo, sual a siam Isua kan mamawh a. Sual lama min thih chilh thei kan mamawh chauh a ni lo, felna lama min thawhsak thei pawh kan ngai. Kan hria em? Pathian thu a ni tlat mai ni. Chuvang mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi a, chuvang mi zawng zawng chu an thi dawn a ni a ti nge an thi? An thi. Chu chuan mi zawng zawng ah chuan i tel em? Tel. Bible chuan heng i ring ila tinge hria ila ti. Heng i hria ila. Kan mihring lu chuan hnenah khen be an awm ve ta a ti chat a ni. Engvang nge hria ila tih kher kher kan tih chuan hre tur pawh kan pian hma daih a thil thleng tawh, thil tih fel vek tawh ni avangin hria ila tih chawp kan lo ni. Heng i ring ila ti loin heng i hria ila tih hi Pathian thu tum a lo ni. Heng i hria ila kan mihring hlui chu hnenah khen ve an awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theihna turin a ka zawt kher kher teng chu a eng taksa min ti nge? Sual pu taksa a van fiah aw. Khawiah pawh kal la i taksa thlenna apiangah sual i pu tihna a ni. Sual tel loin i taksa khawiah a thleng thei lo. Sual pu taksa. Sual pu taksa chu tih thianghlim a awm theihna turin a ti nge tih boral. Tih boral a tum a ni. Chuvang kan lo chhe hle mai a ni tih hi. Beisei bo tha khawpin kan lo chhia. Pathianin min chawisan theihna ber chu tih boral phawt a lo ni. Tih hlum phawt kan lo ni tih hi Pathian tu a ni. A pawimawh khawp mai. Sual pu taksa chu tih boral a awm theihna turin tuna chinah ti teh u le. Sual bawiah kan awm loh nan tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Sual lakah a chhuak dawn a ti a chhuak tawh. Thi tawh chu ti tiraw? Kan sawi lawk nge, piangin sualah kan lut a, a chhan chu khawlohna ding suala pai kan ni tlat a. Piangin sualah kan lut a, thihna chauhin tiraw kan chhuahsan theih. Chu chu Pathian thu a ni tlat mai a ni. I ngaih ai hian i chanchin hi hau tak. Isua thihna hmang meuh a i chanchin hi chhui tawp ngai i ni. Krista thihna hmang meuh a chhui mualpho ngai kan lo ni a, tih boral thak ngai kan lo ni. Kan chungchangah hian kei leh nang aiin Pathian a beidawng daih tawh. Pathian beidawn zia i hriat theih nan chuan thing lera Isua khi en la, a thi chiang khawp mai. Khi khi Isua khi Isua in a thi lo, a chanchin in a thi lo, kan chanchin in tiraw a thih. In hria em? Chuvang ka chungah hian Lalpa lo beidawng daih tawh. Lalpa hian siam that min tum a, zawl nei a rawn tir a, a beidawng a, dan sawm a rawn tir leh a, a beidawng a. A tawpah chuan a tawrh a tuar thei Isua kan lo mamawh ta a. A phur a phur thei Isua kan lo mamawh ta a, ngawi teh kan sawi law lawng e, chip chiar deuh hlek a sawi kan tum teh ang. Kan sual phur tu chauh kan mamawh lo a, misual min nih chilh thei pawh kan mamawh. A ni em kha? A ni min nih chilh tu kan mamawh tlat a ni. Hei Pathian thu a ni. Isua chuan ralah kan sual a phur mai lo. Ral khat atang kan sual min puan khum mai lo. A nin min nih chilh a, keimahni avangin sual a siam a lo ni ta. tih hi keimahni avangin ti teh u le. Sual reng reng hre lo chu sualah a siam a. Ka. Sual a siam chawp a ni tiraw? Sual a nei miah lo. Thanga khan bat a nei ni loin Siama bat vangin tiraw a pan ba a puh. Tichuan ama bat nge a kalpui lunglei ah khan Siama bat. Isua pawn ama sual nge a rawn kalpui kan sual. In fiah em? A rawn thih chiah khan Isua thi ti ta loin mi zawng zawng an thi. Mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi tih kha ka do miah lo a nia. Kan thih aia thi tih kha thu dik a ni a, kan thih aia thih ni khan kan thih nana pawm sakin kan awm a ni tih Pathian thu a lo ni reng mai a. Chuvangin lei kan kan lei kum chu inthlau mah ila, Krista Kraws ah chuan ni khat thila thi vek kan lo ni e tih hi Pathian thu a lo ni. Thih phawt hi kawng awm chhun a lo ni e kan ti a nih chu. A la duh tawk lo. Pathian thu chu hetiang kan sawi leh anga a thihna baptisma kan chan in ti teh u le. A hnenah phum ve in kan awm. A thihna baptisma kan chan in a hnenah Phum ven kan awm. Mi re re hi kan phum thi nge thi te kan phum? Kha tiraw. Kan phum thi lem lo e a, tiraw u. Thi te kan phum a ni zawk. A hnenah a thihna baptisma kan chanin a hnenah phum ven kan awm a ti a. Hei hi a hlimthla an lo chan dan kan sawi lawk anga. Jordan lui an kan dawn khan puithiam pahnihin tiraw bawm zawn bawm an zawn a ti chuanin Jordan lui an lai an ding lai khan Jordan lui chu kam ta tlat a, a ding ta tlat a. Tichuan puithiam te dinna zawn an ke bulah chuan lungsawm pahnih an phun ta a. Tichuan lungsawm pahnih dang an la chhuak ve ta a ni. I chik tur chu an phun luh ah khan phawrh tawh lo tih hriang che. An fiam. Lui laia an phun luh kha an phawrh tawh lo. An phun luh zat chiah tiraw lui pawnah an put chhuah ve. Vau kamah an pu chhuak ve a ni. A thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm. Mi zawng zawng thih aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni, a ti a ni. Isua Krista kha mi zawng zawng daiin tiraw Lalpan a puan. Isua khan tiraw kan vaiin min phum leh kha. A thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm tih kha far khat mah tui tel ve lohna baptisma a ni. Kan thih chian zia sawina a ni. A thihna baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm tih Pathian thu a ni. Chuan Jordan luiah lungsawm pahnih an phun lut a, lungsawm pahnih vaukamah an pu chhuak ta ang hian kan chanchin Adama a kan chanchin zawng zawng chu thi leh phumin a chhui tawp a. Thi leh phumin kan chanchin, Adama avang kan chanchin chu a chhui tawp a, Pa lama kan chanchin thar atana tho leh Isua hmang ve thung a ni. Kha ka lo hria ang che u aw. Isua vek a lawm pawng tih chi a ni em? Isua hnathawh vek a lawm pawng tih chi a ni lo, a kep te te a awm. Thing lera kraws a Isua thi chu Adama chanchin tih tawp nan Lalpan a hmang a, phuma awmna ah chuan tawp hlen a hmang ta a ni. Mithi chu a thi chauh nge kan phum thin? Kan phum thin. A thih zia ah kan chiang tawh. Kha kha Pathian thu a ni. Pa ropuina an tirh u le. Mithi zing ata Krista a kaihthawh ang khan kha a hawrawp zawng pawn lo chhinchhiah lawk teuh aw. A thihna baptisma kan chanin a ti tawh. A hnenah phum ve in Kan awm a tiam kha Pa ropuiin an ti leh rawh u le. Mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang khan kaihthawh a sawi chuan Krista a ti daih tawh. Kha kha ni Pathian thu chu. A thihna baptisma kan chanin maw kha kan chanin a hnenah phum ve in engtin kha kan awm. Thawhlehna sawi chuan kan a bang tlat. Adama kan chanchin kha tho leh tlak a awm lo tih a fiah mai em? Umm, kei Pathian thu a ni. Kawlram pawisa a thih khan a thi ta pawisa kha ti nung ta lovin pawisa dang a siam hnan daih ang khan thi ta kan chanchin hi ti nung ta lovin phum ta kan chanchin hi kai tho ta lovin phum tawh te aiah Krista a kai tho ve thung ta. Phum tawh te nun thar atana Isua kai tho ve thung ta tih Pathian thu a ni. Pa ropuiin an ti leh teh ang. Mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan Isua Krista chu keimahni avanga sualah siamin a awm phawt a, a niam kha. Misual thiin tiraw thi? Misual in min fel sak thei miah lo a nia, misual thiin a thi a. Pilatan chhuah meng manga tum pawn a puitlin miah lo nih kha. Isua kha Pilatan sualah a puh ni loin Bible-ah chuan Pathianin keimahni avangin sualah a siam a ti a ni. Sual a siam Isua in sual te kan thi a, misual te min chhui tawp ta a, thlanah phum luh kan ni ta a ni. Pa ropuiin an mithi zinga ta Krista a kaihthawh ang khan a tih ve thung tak chu Adama chanchin tel tawh loin Isua tho ve ta a tih hi Pathian thu a ni tawp mai a ni. Tichuan kan thliar pui lawk ang chunga inchian theih nan Korin ti lawk teh u le, thawnkhat, bungkhat, chang 24, chang 30, Korin thawnkhat bungkhat chang 24, chang 30 i chhiar chuan ani chu ti teh u le, Pathian hnena ta kan tan finna a siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen kha Isua Krista tho leh nun kha chhualah a siam tawh lo ve thung a ni. Kan tan finna ah enge kha felna ah, thianghlimna ah, tlanna ah siam ta daih a ni. Isua veka lawm chu a tih theih, mahse a hnathawh a dang daih. Thing leh Isua chu Adama chanchin thih puitu in a thi a, Adama hmel a thih chilh a ni. Tichuan, thlanah phumin a awm a, a tho leh tak chu kan tan finna a siam a ni ve thung ta a, felna ah te, thianghlimna te, tanna ah te nen a ti a. Han chhui teh a inang miah ta lo a nia. Isua chu sual a siamin Adama chanchin thih puitu ah Lalpan a hmang a, tuna kan tho leh Isua tak hi chu kan felna a lo ni ta daih mai a. Isua hi pakhat chauh tur Lalpan min pek si a ni kha. Lalpan Isua chu pakhat chauh min pe si mahse chi hnihin min hman sak ta a. Adama chanchin chhui tawp a nih theih nan sualah min siam sak a, Pa lama pawm tlak ka nih theih nan felnaah min siam sak ve thung a ni. Tho leh ta zawk a kha chu. Chuvangin Isua vek alawm pawng tih a lungawi mai chi a ni lo. Isua vek hnathawh, Isua hnathawh vek mah ni se ama kawng kan chian ve a ngai. Ama kawngah kan mit ve var ve ang a lo tul tih hi Pathian thu a ni tlat mai a ni. Ani chu Pathian in ata kan tan finna a siam a ni. Engnak nge ni le? Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen. Jordan lui ah lungsawm pahnih an phun tawh hnu kha an pu chhuak tawh lo angin Isua Krista a thi ta leh phuma kan awm tak chanchin kha kai tho ta loin khang ho tan khan nun thar Isua a kai tho ta zawk tih hi Pathian thu a lo ni reng mai kan ti ta a ni. Chutah chuan inhriat loh ka la hlauh em em chu Isua Krista chu ka tan finna a siam a ni a tih tlat danah hian keimah hian ka fing zo tawh dawn lo tihna a ni. Felna ah te a tih tlat avangin pa pawm tlak khawp chuan ka fel tawh dawn lo. Ka nitin nun chu ka nungchang chu a fel tawlh tawlh thei. Mahse Pathian lama kan felna chu Isua a nih avangin tawlh tawlh tih a awm chuang lo. A la ngai reng tihna a ni. Khat khan lo thliar ro aw, thliar thiam pawimawh deuh mai nia. Isua Krista chu kan tan finna a siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen a ti a. Isua Krista chu ka felna a ni a, ka nungchang erawh chu fel loh ni a nei. Inthiam hre thiam em? Ka nungchang chuan fel loh ni leh fel zual ni a nei. Lei danah kan sawi lawk nge thu dik a ni bawk a, fel deuh ni sawt kan nei thei nia mihring hi. Fel loh ni reu pawh kan nei thei tho em? Mahse Pathian hmaa kan felna chu kan nungchang nge Isua? Ani chuan a danglam ve ang em? A danglam ve ang em? Danglam ni a nei ve lo tawh a nghet tlat tih nan. Heti zawng kan sawi leh anga savun kawr a hak hma khan Adama khan theipui tur a hak. Theipui hnah a ha a. Savun kawr an dawn ni leh a hak tir an nih ni khan theipui hnah lo tawh su aw tih chawp an ngai angem? Engvang nge? A ti lo. Ai tha an dawn avang khan an lo la a lak sa an lo thui sa kha anmahni nge hnawl savun kawrin savun kawrin a hnawl sak a niam kha chu chu ni anmahni atanga chhuak khan Pathian an dawr phawt a mahse an zam hle nih kha. Lalpa huan aih thawm ka hria a, saruak a awm ka nia vangin a ti ngat tiraw? Saruak a awm ka nia vangin a tih ngat chuan a theipui hnah lo hak khan tangkaina a nei em? Nei lo. Ka lo fel ve te, ka lo that ve te, ka lo tan lak ve te an tangkaina nei ni se Isua tul miah lo bawk. Pa lamah chuan kan tihna a nih chu maw? Thlarau lam tawngin kan tihna a nih chu. Chutah chuan savun kawr fual Lalpan a pek kha an dil a ni miah lo ve thung a ni. A pe a, tah chuan a hak tir a. A hak tir hnu chuan theipui hnah lam hi an pan leh in ring em? Ring tawh lo. An that chhiat vang nge a tul tawh lo. Pawng pa chawlh nge chawlh tir? Lal Isua khan lo kal ula rawn chawl rawh u ti nge Keiman a ti? Keiman a ti kher kher tiraw? Ka lo chawlh tir ang che u ti ngat a ni. Pathian pek savun kawr fual hmang khan tiraw theipui hna an lawh chawlh tawh chawlhna an neih an chawl ta chat reng a ni. Theipui hnah lo tawh suh aw tih chawp an ngai lo. Engatinge fel tum te, that tum te, thianghlim tum te, Pathian mah tlin nana hman kan tum tawh miah lo kan tih chuan kan nungchang a that hrim hrim tak vang ni lovin, kan nungchang a thianghlim tak hrim hrim vang ni lovin Isua kan fel nana pawm tawh vang leh a puan tawh vang khan Isua kan thianghlim nan a pawm tawh leh a puan tak avang khan Pathian pawm tlak ni tura tan lak chu kan bat ta lo a ni. Kan fia em? Umm, hei hi inhre reng tur a ni. Maw? Chutah chawp a la duh tawk lo. Nitin nun kawng a rawn huap zawngin kan sawi lawk teh ang. Rawm tura u le. Bung ruk. Chang ruk. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khenben awm ve ta. Sual pu taksa chu tih boral a awm theihna turin tuna chinah sual bawiah kan awm loh nan tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Sual lakah a chhuak tawh a ti a ni. Thi tawh reng reng chu sual lakah a chhuak tawh. Chang 11 hi ka duh em mai, kan hmang leh kher kher ange. Chutiang bawkin ti rawh u le, nangni pawh sual lam kawngah chuan thi tawhah inruat ula. Kha, khalai tawngkam chi chi rawh aw, turah nge tawhah, tawhah a ti a ni. Chu chu a sawi dum tak chu, Isua Krista ah khan i thi tawh a, phumi tawh a, tho leh Isua i nun chu i nun a ni, i felna a ni e. Mahse thlemtu chuan hlahthlem che tum chuang lo. In fem? Thlemtu hian hlahthlem che tum chuang lo. Chuvangin sual lam kawngah chuan thi tawh ah inruat ula a ti a. Turah a lo ti miah lo, tawh ah a ti a ni. Thlemna a lo kalin thih leh tum tawh suh. I thi tih hriat tawh kha a la tawk reng a ni. Thlemna lo kal avangin i thi lo chuang lo. An fi em? Thlemna lo kal avangin i thi sawt pawh a ni chuang lo a, a lo kal lo avangin i thi lo chuang pawh a ni chuang lo. Chuvangin sual lam kawngah chuan thi tawhah inruat ula a ti a ni. A mawi mang e aw, helai te hi ka chik ka chik a, aw thlarauah man fuh ta ila he thu te hi a van hlu dawn em. Thlemna lo kal ve leh kan thih tawh thu kan ringhlel tlat zel. Thih nawn leh te kan tum thin. A lo ni lo. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawh in ruat ula tih kha Kristian nun kawng zawhna, chhandamna piah lam a ni. Nun nei tawh te si thlemtuin a hlahthlem ve loh a ni em kha? Min hlahthlem chuan loh zia sawi duhna a ni. Sual lam kawngah chuan thi tawh in ruat ula, ka sawi lo lo ang e, thlemna te hi tawng tawh dawn lo ta ila thi tawh in ruat a tul ang em? Tul ang em? Tul lo ang. Thlemna lo kal leh dawn avang khan tawh thi tawh in ruat tura min koh zawk. Hei hi. Thi leh turin ni lo thi tawh in ruat ula ti a ni zawk. Chuvangin sual lo kal mahse thlaphang duh suh. I thi tih i hriat kha chatuan atana tawk a nia tihna a ni. Maw? Pakhat lehah chuan Isua Krista tho leh chu kan tan finna a siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen a ti a. Siroa kha a fel ta ni lovin a fel tak chuan lo avang khan Isua chu kan fel nan a puang ta a. Kan sawi tiang a, Mosian ka dang a awk emai thu ka sawi thei lo a tih khan Mose lei leh ka kha Lalpan a siam tha nge Arona a pe? Arona a pe tlat a ni. Mose lei leh ka kha Lalpan siam tha se Arona a tul ang em? In fiah mai em? Nang leh kei kan fel thei, kan thianghlim thei, kan tha thei a nih ngat chuan Pa pawm tlak khawpin a niam kha. Kan fel thei a, kan tha thei, kan thianghlim thei a nih ngat chuan Isua kan mamawh em? Mamawh lo. Arona a pek lai khan Mosia ka a siam that chuan loh vang tih a chiang mai em? Umm. Arona kha Mosia ka siam thatu nge Mosia ka aiawhtu? In fiah mai em ti khan? Isua hi ka nungchang tifel sawttu a ni hmasa lo. Pa hma ka felna a ni zawk e, ka thianghlimna a ni zawk e tih hriat phawt tur a ni. Maw? Nitin nun kawnga felna kha chu kan la zir leh dawn, Kristian nun kha chu. Tunah chuan i hriat tur chu, Lalpa, thu ka sawi thei lo, mi tawng ban ka ni. Ka thusawi an awih chuang lo vang e, Moses-a'n a ti kuar kuar a. Lalpain, Hmu thei te mit te, hmu thei lo te mit te, tawng thei te lei te, tawng thei lo te lei te hi tu siam nge? a ti a. Moses lei leh ka kha hman tlakin Lalpa'n a siam tha miah lo. Hman tlak sa a rawn a pek phah zawk a ni. A niam kha. Chutiang chiahin kan fel lo zia lo lan hian keini lam min tifel ta loin Isua kan fel nan a puang ta. Kan thianghlim nan Isua a puang ta tih hi chatuana thu tak a lo ni reng mai. Tak takah chuan kan sawi deuh hlek teh ang a, Arona a pek hnu pawh khan Moses hi tawngkam a thiam vak chuang hleinem. A niam kha tih hriat tur a ni. Moses lei leh ka siam tha se Arona a chawl der ang a, tulna nei lo ang a. Moses lei leh ka siam tha ta loin Moses lei leh ka aiah ding khawchhuak turin Arona hlan a ni ang khan. Ke leh nang hi min ti thianghlimin min ti fel ta mai sela chuan Isua ka felna a ngai tawh lo a, Isua ka thianghlimna a nih a ngai tawh dawn chuang lo tih hi Pathian thu a ni tlat. A maw chu chumi kan sawi rual rual chuan chutiang a nih chuan Isua ka felna a nih a, ka thianghlimna a nih tho tho te chuan duh tawk pawn awm ila an mai lawm tih hi chu Pathian thu a ni leh lo. Duh tawk pawh awm leh thei turin min kheng bet lo. Kan fiah em? Duh tawk pawh awm leh thei tura khen beh tumah kan awm lo. Tih hi Pathian thu. Duh duh dana tal bawlhhlawh leh tura khen beh kan ni lo. Bawlhhlawhna laka ta kan thi a ni zawk. Kan fiah mai em? Tu pawh ti leh ang, thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Kan lo thih tlat tawh avang khan sual nena inhnamhnawih reng rem ve lo ve. Sual nena inchiah peh reng kha rem lem lo ve. Tih hi Pathian thu tak a ni tlat mai a ni. Kan ti a ni. Chuan thinglera Isua chuan Adama a ka chanchin a bi tum a, thlana Isua chuan chatuanin a lem zo ta tih a bi tum a, thawhlehna Isua ve thung chu Pa hmaah min dinsaktu. In fel, Pa hmaah min felsaktu pawh tih la dik mai. Felsak tih te hi an tlawm la lek lek thin. Kan felna a ni na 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 min felsak tih han tlawm lak tlat chu a Mizo tawng thiam loh thlak ka ti thin a kei chu. Pa hmaah min thianghlim sak, Pa hmaah tlanna min nih sak tih hi Pathian thu a ni ta a. Adama in thei kan ei a, Isua in kan thi ve thung a. Adama in thei ei zawngin tawh Pathian lakah kan thih a ni em? Kraws-ah Isua khenbeh zawngin tawh sual lakah kan thih. Adama thihna leh Isua Krista thihna hian thihna an keng tel ve ve a. Eden huana thei ei avanga Adama thihna chuan Pathian nena inzawm lai min tih chah sak a, Pathian lakah mithi min nih tir a, sual lamah kan nung ta daih a. Sual lama kan nung tak tlat chu Isua'n tawh Kraws-ah a thihpui ve thung. Thihna thing leh thihna thei an lo ni e. Chute chu chhinchhiah ve ula ka duh thei khawp mai. Thihna thing kawkalh chu Isua in kan tuar a, thihna thei chu Adama in kan ei a ni. A eitu chu Adama a ni a, mahse Pathian hmuh dan chuan mi zawng zawng tur Adama a thei ei vek kan ni. I ei ni chuan i ei ni la la in i thi ang a ti a. Pathian laka thihna a ni kha ka thih kana ka chu. Mahse Kraws a thihna ve chu sual laka thihna a lo ni. Thihna ve ve mah ni se an ken tel thihna a inang lo. Thei chuan Pathian nena inzawm lai ti chat zawngin min ti hlum a i ti mai ang u. Kraws ve thung chuan sual nena ka inzawm lai ti chat zawngin min kheng bet ve thung. tih hi Pathian thu a ni. Chuvangin ka ti thin a, tunlai hian Kraws-a Isua thihna kal tlang lo zawnga Pathian thusawi nen hi chuan rawng kan bawl tlang zen zen tawn ka ring lo. Pathian hian min lo ngaidam lo chiang khawp mai tih hi kum tam tak ngaihdamna in a hruai a, a ngaihdama te tan lawmawm mah se a ngaihdama te nunin a thatpui tlat lo. Kan fia em? Ngaihdamna hi a hlimawm tiraw? A hlu tiraw? Mahse kan Adama mizia tak hian a thatpui em? A felpui em? Felpui lo. Ngaihdam ka ngai a, tihhlum ka tul bawk tih hi Pathian thu a ni tlat mai a ni. Maw? Tihhlum ka tul bawk. Chu chu keimahniah min tihlum ta loin Isua ah min tihlum tih hi Pathian thu dik tak a lo ni. Kan ti a nih chu. Tichuan, muan an chhiar leh se ka duh deuh tlat mai a, Genesis bung 22 chang 12 atanga 14 kha. Aw. Tin, ani chuan naupang chungah khan i kut thlak suh la, amah kha engmah ti hek suh. I fapa i neih chhun, i fapa i neih chhun tak pawh mi pek i ui loh avangin Pathian i ṭih tih tunah ka hre ta a ni, a ti a. Tin, Abrahama chu a han dak a, a en a, Tin ngai teh, a hnung lamah chuan Beram pa, a ki thing hnawka lo tang tlat a awm a. Tichuan, Abrahama chuan Beram pa chu a va man a, chumi chu a fapa aiah halral thil hlanah chuan a hlan ta zawk a. Tichuan, Abrahama'n chumi hmun hmingah chuan Jehova Jireh a vuah a, vawiin thlenga Lalpa tlangah ngaihtuah a ni ang chu an tih thin ang hian. Aw, tawk e. Khami thawnthu ah khan chik chik mah ula mak deuh mai lo lang chu. A thih ba tak kha chu Beram a ni lo, Isaka daih a ni. Pa rilru a thi tura Lalpan a di a tih taka chu Isaka hi a ni. Mahse a thihna tur hmun an pan vang vang a, a tawi zawngin sawi ta ila, a hmun an thlen khan Isaka thingput chu an chhep a, a putu chu Abrahama'n a man a, a phuar hlawm a, ama thingputah a zalh ta a. Vihlum a hal a tum. Vihlum a hal a tum chiah khan aw a lo thleng ta a, Abraham a rawn ti a, Hetei ka awm e. Naupang chungah khan engtin mah tih suh la i kutthlak hek suh. I neihchhun tak pawh min pek i ui lo avangin Pathian i ṭih tih tunah ka hre tawh a ni, a ti a. Abrahama chu a han dak a, a hnung lamah Beram pa a khi thing hnawk atang tlat kha a lo awm a. Tuna Bible a chhiarah khan chik chiang ang che aw. Kha Beram zawk kha man la hlan rawh a ti miah lo, Pathian hian. Tichuan, Abrahama chuan Beram chu a va man a, Isaka mutnaah chuan a mut ta a. Tichuan a vit hrawih mai a, a hal ta a. Pathian chuan kha kha ka dil lo che ti miah hleinem. A nem kha. Khatia Beram a thi a an hal chiah khan Isaka'n ka pa khatia Beram a thih tho tho chuan ka thih ai ka rawn ring mai nge aw a ti re re em? Ti lo. Mahse thih bain nge a haw thi tawh nung leh angin kha. Isaka'n Beram thihna kha a thih nan a pawm lam a ni lo a, a thih nan a ring lam a ni lo. Beram petu Pathian khan a pek Beram thihna kha a dil Isaka thih dan a pawm vang a ni. Kan fia em? Pem awm miah lo in tiraw thi a Lalpan a pawm. Tunah hian ka kut leh ka ke pawp miah lo mahse Krista a tiraw khen beh ka nih. A dik em? Kha kha Pathian thukal dan a ni. Khawngaihna min pawm sak vang a ni. Hmuh theih ah chuan Beram a thi der. Mahse Isaka diltu chuan Isaka chu thi a pawm tlat. Chutia nih chuan sawi hlawk, sawi khawm hial ila ka duh deuh a. Beram a thih chiah khan Isaka khan a thi lo ang nge pa rilru a thi ve ru, a thi ve nghal ang. Thi ve nghal ang. Mahse him pialin tur a haw si. Taksa tak chuan him pialin a hawng a. Mahse him pialin Abrahama'n Isaka i haw pui mahse van lama Pathian rawn hmuh danah chuan thi tawh nung leh angin a hmu tlat. Tunah hian ka kut leh ka ke chu thir khenin an kheng ve miah lo, an kilh ve miah lo. Mahse Paula'n Krista hnenah khen behin ka awm ve ta a tiam kha. A tih lai khan Paula kut te hi a chik ve hrup em? Umm, a pawp ve re re hleinem tih Pathian thu a ni. Chutia nih chuan ring kan tih hi keini va rin hlawh a ni lo a, Lalpa min pawm sak ringtu ah min siam a ni zawk. Lalpa min rinsak thu, Lalpa min pawmsak thu kan ring a ni chauh zawk. Min pawmsak thu lo rin tur kan nei lo ve. Kan fiah mai em? Chuvang Isaka Pathian hi kan Pathian a lo ni reng a, thih bain nge haw thih ba tawh lovin? Thih ba tawh lovin. Chu chu Beram chu an ken nge Lalpa pek? Isua pawhin keimahni atanga chhuak nge Pathian atanga chhuak? Infiah zel em? Kha khalawm Pathian thu kal dan chu. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ka ni a lo tih hi Pathian chatuan thil tum atang chuan a lo dik thlap thlap mai a ni. A mak kan ti a ni ber mai. Isua chu kan tan finna a siam a ni. Felna ah te a ti ta nih chu. Ngawite sangin ka zawt lo lawng che. Isua kan fel nan Lalpan a siam tak si hian a siam chhan kan sawi duh chuan pawm tlak a kan fel leh dawn tawh loh a hriat avang a ni mai em? Pawm tlak hian Pathian hma a fel leh thei dawn ta la Isua kan fel nan a siam ang em? Siam lo ang, kha kha hriang che. Pathian felna meuh lungawi zawng tur chuan ka nungchang hi siam that phak a ni tawh lo. Kan tha dawn thin sualin min um pha zel a niam kha. Kan thianghlim dawn thin tenawmin min um pha zel a. A tawpah Lalpa a beidawng a, Kraws-ah min kheng bet ta law law a. Tunlai ka sawi duh dan tak phei chuan min khen beh tak hial avang hian Pathian hian ka chungah beisei lo nei tawh miah lo. A niam kha. Pawm tlak a ka that lei a beisei tawh miah lo tih hi. Lalpa! Ka chuai lo beidawng daih tawh ni maw? Beidawn pui dan ka lo inthiam lo hi ka at vang a ni, min ngaidam ang che. I beidawn tawh mi zia hi ka insiam that ka lo tum thin hi ka at vang a ni. Tia thupha chawi tlak hial zawk kan ni. Ti Pathian thu a ni. Kraws ah min lo khen beh dawt danah hian, thlawt danah hian beisei bo khawpin ka lo tlu. Beisei bo khawpin sual i min fan. Kan sual chauh lo sual bawih kan lo ni. A niam kha. Piangin sualah ka lut a, thi chauhin ka chhuak thei tih hi sual pu taksa te chanchin a lo ni reng mai. Kan ti lo thei ta lo a ni. Isaka Pathian pawh chu kan Pathian a lo ni reng mai. Isaka chu Pa thinlungah thih ba mah se, Pathian pek chawk beram thihna chu Pathian khan a dil Isaka thih nan a pawm angin, mi zawng zawng hian Pathian rilruah thih ba vek mah ila, a mi pek chawp Isua thihna khan an thi tin Lalpan min puang leh vek tawh tih Pathian thu a ni a. Isuan phum khan phum ka ni a, Isua thawh leh chiah khan nun thar ka lo nei ve ta tih hi. Kei ka lo thar ta vu pawn lo. Mi tharah Isuan min siam a ni zawk. Chuvangin siam that lehna ngawt lo chu tinge siam thar lehna? Siam thar lehna ngawt lo chu ti tawh Paula khan repair Pathian thu kan sawi lo a, recreate a thar siam thu a ni zawk e tih hi Pathian thu dik tak a lo ni. Krista a siam thar kan ni chauh zawk tih hi Pathian thu a ni a. Ka duh em em na chu Adam-a'n theipui hnah lawh kha a peih tawh loh vanga chawl nge nih tha zawk a dawn vang. Tha zawk a dawn vang. Krista kan fel nana puan tlat vang tiraw pawm tlak nih tuma fel chen kan ban. Chu chu kan chawl a ni. Nangni ti leh teh u le. Thawkrim leh phurit phur zawng zawng teh u. Ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u. Adama te nupa kha tiraw theipui hnah lawh chu chawlh ta. Mahse an thatchhiat vanga chawl nge chawlh tirna an chang. In fiah thiam tawh chawlh tirna an chang. Savun kawr petu avangin, savun kawr fual hak tirtu avangin, savun kawr fual siam saktu avangin theipui hnah lawh an chawl ta ang khan Pathian ma pawm tlak ni tura tan lak hi Krista min pawm tawhna zawk hian min ti chawl ta. Pathian hmaa fel tum, thianghlim tum khi kan hmusit a ni lo. Lei danah chuan fel chu a mawi e, thianghlim pawh a tha e. Pa pawm tlak ni tura ka tan lak leh nana ka hman vaih erawh chuan Isua ka hnawl thluk a ni ta a ni. Isua hnawlna hi zu dawrah chauh a lo awm lo. Ka tan lak lehna hmang pawn Isua sirah ka lo hnawl thei. A dik mai em? Ti Pathian thu a lo ni tlat mai a ni. Kan ti a nih chu. Hem hem mai na, Isaka Pathian chu kan Pathian a lo ni reng mai. Thi ka lo ni. Mahse infimkhur ngai chu thi a min puan tak avanga duk tia kan ngaihtuahna sual zawng zawng chawl vek a nih chuan thi a inruat pawh a tul tawh lovang. Tiraw? Sual ngaihtuahna a chawlh loh vang te, sual ngaihtuahna a rawn thawh leh theih vang te, a lo kal leh thin avang te khan tiraw sual lam kawngah thi tawh inruat ula min ti. Sual lam kawngah erawh thi tawh inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua nunga inruat ro a ti a ni. Sual lo kal mah se i thih tawh thu kha a phelh chuang lo Pathianin a tihna a nih chu. Tenawm lo kal mah se Krista i nun a nih thu kha Lalpan a phelh chuang miah lo tih hi Pathian thu a lo ni zawk e. Adama atanga kan chanchin chuan fel lam a pan thei lo. Krista atanga kan chanchin chuan sual lam a pan ngai lo. Engti kawng man sual lam a pan ngai lo hrim hrim. Mahse keimah a nun neitu zawk hian sual lam ka pansan thin. Kan fia em? Krista ah kan ding reng lo thin tihna a ni. Chuvangin sual lam kawngah chuan thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isua nungah inruat rawh u tih hi Pathian thu pawimawh deuh mai a lo ni reng mai kan ti a nih chu. Tichuan pakhat leh han chhiar leh rawh le. Genesis bung 25. Tlang 14 atanga hnih thum zo aw. Tin, heng hi Abrahama fapa Isaka thlahte chu an ni. Abrahama chuan fapa Isaka a nei a, Isaka'n Padan Aram rama Suria mi Bethuela fanu, Suria mi Labana farnu Rebeki chu a nupuia a neih lai chuan kum 40 mi a ni a. Tin, a nupui chu a chin avangin Isaka chuan Lalpa hnenah a ngensak chiam a, Tin, Lalpan a dilna chu a ngaihthlak sak a, tichuan a nupui Rebeki chu a rai ta a. Tin, a naupaite chu a kawchhungah chuan an insual a. Tin, ani chuan, Hetiang a nih si chuan engvangin nge ka dam reng le? a ti a. Tichuan Lalpa zawt turin a kal ta a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I chhulah chuan chi hnih an awm a, i pum chhung atang ngei chuan hnam hnih an inthen ang. Hnam, hnam pakhat chu hnam pakhat ai chuan a chak zawk ang a, tin, a upa zawk chuan a naupang zawk rawng chu a bawl ang, a ti a. Aw, tawk e. Kha kha mak deuh mai ni. Isaka chu thi tura dil a ni a, kan sawi ang khan a hmun an thlen ve leh Lalpan Beram a lo pe a. A pek zawk Beram a thah chiah, a thih chiah khan a dil Isaka thih nan Lalpan a pawm a. Isaka'n a thih nan Beram thihna kha a pawm a ni lo a nia. Bible a lang miah lo. Pathian zawk khan Isaka thih nan a pawm sak a ni. Chutiang chiahin sual man ka batna chu Pa thinlungah a ni. Mahse ka batna Pathian vek hian Isua min pe a, a pek Isua thih chiah khan an thi min leh tih a. Keiin Isua thihna kha ka thih nan ka pawm a ni lo a, ka ring a ni lo a, Lalpan min pawm sak a, min puan sak nghal hmiah. Chu lo chu puan rin tur ka nei lo tih hi Pathian thu a ni. Mahse Isaka chu a lo puitling a, nupui a rawn nei a, Rebeki a ni a, a ching tlat a ti. A chin tlak a sin tak tlat si avang khan Isaka tawngtai chiam a. Isaka tawngtaina chu Lalpan a chhang a, Rebeki chu a rawn ruak lo ta a, phir a pai ta a ti. Phir a pai a, khua lo rei khan a kawchhungah chuan naute an lo insual ta a. Hetiang a nih si chuan enge ka tan dam reng lem chuang a ti a ni, a na hle tihna a ni mai. Hetiang a nih si chuan enge ka tan dam reng lem chuang a ti a, a chhan zawt tun Lalpa hnenah a kal a. Lalpa chuan i pumah khan hnam hnih a inthen ang a, i chhul atang rengin chi hnih a inthen a ni. Hnam pakhat kha hnam pakhat ai khan a chak zawk ang a, a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang, ti ta hmak mai a. A upa zawk Esaua tur a lo hnawl a, i ti mai ang u. A naupang zawk Jakopa tur a lo thlang ta daih mai a. Thil chhia leh thil tha an ti hman nge hman lo? Hman lo. Chuan Pathian chuan duhsak bik a nei nge nei lo? Entin a? A nei. An pian hmain a thlang a mi. Esau an thil sual a ti hman lo tiraw? A hnawl tho em? Hnawl tho. Jakob an thil tha a ti hman lo tiraw? A thlan a thulh chuang em? Thulh chuang lo, a thlang tho. Chutiang chuan Pathian hi a lai taka roreltu nge nih hleih nei ve deuh. In ngaihdanin hle nei ang maw? A nih leh tikhan ka dah phawt ang a, kha kha chu tikhan nakinah Lalpan ram a ti leh kan la sawi leh dawn nia. A nih chuan Jakob-a hi tling turin nge a pian ang tling sa in? Tling sa in. A nih chuan enge a tlinpui le? Engtia han awm lai tak avang khan nge a tlin tlat? A tlin nan thil tih a nei em? Ti ta ila inchhang thiam mahna. A nei em? A tling tho si em? Kha. A ni chuan tlin tling tur nge a pian tling tawh in? Kha. Chutiang chuan Jakob-a tlinna hi khawi ang nge a awm? Ho. Jakob hi tlin tumna pawh a nei hman em? Hman lo. Pathian in min thlang ti pawh hria ngem? Hre lo. A thlang tu tur Pathian lah khian zawh tlak an awm hma in a tura phar thlan daih. Nu puma la awm kha zawh tlak an ni ngai lo. Phut tlak pawh an ni ngai lo. A thlang tlat a ni. Esau lah chu hnawl der mai. Hnawl tlak khawpin thil a tisual hman lo tiraw? Chutia ni chuan Pathian hi duhsak bik nei nge nei nei lo? Kan chhan dan dan in ni se. A nei ka hria a. Ani chuan thuthlung thar chhan tir ang aw. Thuthlung thar kan chhan tir ang a Bible leh Bible kha ka in chhan tir dawn a ni. Rom bungkua chang sawm atangin kan chhiar anga 16 zoin kan chhiar dawn a ni. Chu chang a ni lo ve. Rebeki pawhin mi pakhat kan pu Isaka laka phir a pai lai khan Naute chu an la pian hma a, chhia leh tha an la tih hmain thil tih vang ni lovin a kotu duh vang vang ni zawkin thlan lam thu-ah Pathian thuruat chu a ngheh theih nan a hnenah chuan a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang. Pathianin a tih kha, Jakob-a ka hmangaih a, Esau-a erawh chu ka hua tih ziak ang khan enge kan sawi tak ang le? Pathianah chuan fel lohna a awm em ni? Hnai lo ve, ani chuan ka khawngaih apiang chu ka khawngaih ang a, zah ka ngaihna zah ka ngaihna chung apiangah chuan zah ka ngai ang tiin Mosia hnena a sawi si kha. Chuvangin a duhtu vang a ni lo va, a tlantu vang a ni hek lo, a khawngaihtu Pathian vang a ni zawk e. Aw, tawk e. Kha tak kha ni kan sawi chak chu maw? Pathianah chuan fel lohna awm em mi tih kha zawhna tling deuh mai a ni. Chutia a tha zawk leh chhe zawk pawh awm hma hma a than leh hnawl a nei ta mai chu hrethiam lo pa an awm thei tiraw? Pathianah chuan fel lohna awm em mi tih zawhna awm tak a tling em? Zawhna awm ngawih ngawih a ni ve a ni. A tha zawk pawh awm hlawt awm hma hma a, a chhe zawk pawh awm hma hma a than leh hnawl a nei ta mai chu Pathian pawh a fel hlel ve a ni lo maw? A thil tih dan hi a fel lo ve deuh a ni lo maw? A tih palh awl tak a ni a tihna a ni. Amah pawl a buai ni lo, buai tur a veng tihna a nih chu. Mi an buai dawn tih a hre tlat. A chhan chu khawngaihna thuk lutuk sawifiah tum a, a niam kha. A sawifiah tum loh zawngin mi an buai thei tihna a ni. Maw? Engatinge Esau-a hnawl tia Pathian dem chak tlat an awm thei ta a ni. Mahse Pathian hi chuan fel lohna awm em ni a tih khan a chhanna ah chuan hnai lo ve, keini thangthar tawngah chuan teuh lo mai tihna a ni. Ani chuan ka khawngaih apiang ka khawngaih ang a, zah ka ngaihna chung apiangah zah ka ngai ang tiin Mose hnenah a sawi daih tawh alawm. Chuvangin a duhtu vang a ni lo va, a tlantu vang a ni hek lo. A khawngaihtu Pathian vang a ni zawk ti hmiah mai a ni. Chuti awmzia takah chuan Jakoba thlan a nih ni khan Thlangtu Pathian khan Jakoba duhthlanna kha a ensak lo. Infiam? A tlantu vang a ni hek lo a tih chu Jakoba thil tih pawh a ensak lo. Jakoba duhthlanna pawhin Lalpa thlang lo a, Jakoba thil tih pawhin Lalpan Jakoba thlang lo bawk. Tih Pathian thu a ni hmak mai a ni. Esau-a chu eng a ti ziang e, eng ti ziang e hnawl kher kher, eng ti ziang e Esau-a chu a paih tak daih tih keini sawipui phak a awm lo. A sawifiah tum em em zawk ka chu. Pathianin ro a rel a, chhandamna kawng min buatsaih sakah hian sawi tur kan nei ve lo. A khawngaihna chauh lo chu chhuan tur kan nei lo. Jakob-a hian chhuan tur duh nei ta se, chhuan tur duh ta se, ama lamah chhuan tur a nei em? Nei lo. Khawiah nge a chhuan tur a awm patin Pathianah daih khian a niam kha. Chu chu Pathian thu a ni tlat mai a ni. Khawvela thu hrilhfiah har ber lai pawh a ni maithei. Mahse a fiah tan chuan Pathian khawngaihna chawlh hmak theihna a ni helai hi. Jakob-a chutiang kha tian awm rawh pawh a ti lo. Chutiang kha tiang ka lo awm ve alawm pawh a ti lo tih tur pawh a nei lo bawk. Mahse Lalpa Pathian chuan a thlang tlat si. Min thlang tih pawh hre lo tawh a ni em? Chutiang nih chuan a tlinna ah khan Jakob-a enge hi nge tel? Jakob-a enge pawimawh ve? Ha? I sawi fiah reng reng teh u. Jakob-a eng hi nge Jakob-a tlin nan pawimawh? I hriat dan dan i sawi teh u. Pawimawh tak a ni. Pathian thu har lai tak pawh tling vein ka hria kei pawh hian maw ka duh lutuk si a ni. Khawvela thil kan thlan dawn reh reh chuan thlang thei dinhmuna kan din reh reh chuan a tha zawk hmangin tawrh chhe zawk kan hnawl a ni em? Mawi zawk kan tih hmangin mawi lo zawk kan hnawl a, tha zawk kan tih hmangin chhe zawk kan hnawl a. An ni unau chuan tha zawk leh chhe zawk an awm hman em? Awm hman lo. Mahse a hnawlin a thlang tho si em? Umm kha tak kha nia buaithlakna chu. Khawvel lei dan kalh thakin Lalpan hna a thawk tlat a, khawngaihna tar lan theih nan maw? Jakoba Pathian chu kan Pathian a lo nih theih nan hei hi Lalpan a hmang tlat mai ni tih hi. Khawvelah chuan kan en dik kan en dik a, tha deuh zawk hmang khan tha deuh zawk kan tih hmangin chhe deuh zawk nia kan hriat kan hnawl a. Pathian chuan anmahni lam en mah se hmuh tlang vektu Pathian a ni. Esau-a aia Jakob-a that thu i lang hman lo. Nu pum a mi daih an ni. Maw? Mahse, Lalpan a thlangin a hnawl tlat si a. Chu chu Paul-a'n mian buai a hlau a. Pathianah chuan fel lohna a awm em ni? Hnai lo e, ani chuan ka khawngaih apiang ka khawngaih ang a, zah ka ngaihna chung apiangah chuan zah ka ngai ang tiin Mosia dam lai pawh khan Mosia hnenah, Pharaoh hnenah a lo sawi daih tawh alawm. Chuvangin a duhtu vang a ni lo, a tlantu vang a ni hek lo, a khawngaihtu Pathian vang a ni zawk. Ti hmak mai. Chutiang chuan Mosia in enge tlinpui ti ta ila? A khawngaihna. Ti rawh. A khawngaihna chauh a tlinpui a, chutiang chuan Mosia tlinna hi zawng dawn ta ila Mosia nge zawn chi Pathianah in fiah em? Pathian thu a ni. Chu chu khawvel hian a hre thei der lo a, an do ta tlut tlut mai ni. A pawizia chu pawi tak a ni. Efesi ti lawk teh u le. Bungkhat chang li hmangaihna a thianghlim leh sawisel bo in ama hmaah kan awm theih nan leilung pian hmain Krista a min thlan ang khan khawi nge min thlang a tih eng pian hma chutia chu kawng ro kan su pha em? Kha tak kha ni. Kan tih ve a ngai. Kan thlan ve a ngai te kan ti a ni. A thlawn kha tura man naih tir phet kan tum. Pathian tan a lawm awm nge huat thla lo ngawt ang. Huat thla lo ngawt ang. Pathian khawiin a sawi chhiat na i zu dawr chauh a ni lo. I tih ve a i belh chhah tul tlat na i hriatna khan khawiin a i sawi chhia a ni tawh. I thlan ve na i dah lal tlat pawh khan khawiin a i sawi chhia a ni tawh. Belhchhah a tling chi a ni lo, tling sa min hlan a ni. A dik em? Amah ngei pawn sawisel tur a hriat miah lo khawp a, felin min chhan dam. Chu zawng zawng chuan sawi law law ang e. Ama felna pawh a lungawi thlapin min chhan dam a ni. Chu lo ni se kawng thui tak chhan dam nan Lalpan a zawh a tul lo re re tih Pathian thu a ni a. Ka fel nanah Isua tho leh nun a hmang a, min thlan nanah Isua hmang a, tlin loh nge hlauhawm tling lo anga awm. Hebrai tirh u le, Bungli changkhat, chuvangin i hlau ang u. A chawlhna luhna thutiama la awm reng siin in zinga tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ang e. Engtia awm mial nge min hlauhpui? Kan tlin loh mial nge hlauh tling lo anga awm mial? A ni tlat alawm maw? Kan tlin loh mial a hlau lo Bible hian tling loh anga awm mial a hlau. Engvang nge vawiin thleng tling loh anga awm mial an tam lutuk. Tute nge tling lo anga awm mial kan tih chuan Isua duh tawk lo ho hian ni mai. Isua duh tawk lo ho hian Isua an hnawl pawh a ni bik lo, tawk an ti lo. An thil tiin emaw, an thatna zarin emaw, an duhthlanna emaw talin tirawh tlin belh an tum. A dik em? Chutiang thawh tel lo chuan thlin an tum miah lo. Ka sawi dawt zel mai teng a. Lalpan savun kawr fual Adama a hlan dawn ni khan Adama tih tur phut a nei em? Khalai kha lo dawlh chelh teh, khalai kha lo thui ve teh a ti em? Ti lo. Thui sa tiraw hak tir tawp mai ni kha kha Pathian thu a ni. Lo tih ve a dam a phut lo, a Lalpan savun kawr fual a pek dawn ni khan khalai kha lo chep thla ve la, khalai kha lo thui ve teh, khalai kha lo ti ve lawk teh, chuti khatiangin lo thlep ve teh a ti lo hrim hrim. A tih sa vek a hak tir a, tih ve leh tul theipui nah lak atan chawl ve thung tih hi Pathian thu a ni tawp mai ni. Chuvang Efesi bu khat chang li hian mi hneh khawp mai. Hmangaihna a thianghlim leh sawisel bo in ama hmah kan awm theih nan leilung pian hma in Krista min thlan ang khan leilung pian hma chuan kawng ro i su lo hrim hrim. Mahse a thlanna ah chuan min a hun atan Lalpan a hmang daih tawh. Kan tlin nan Isua a hmang a, min thlanna hun atan a leilung pian hma a hmang ve thung tih hi. Pathian a zut fel loh na awm em ni? Hnai lo ve. Ani chuan ka khawngaih apiang ka khawngaih ang a, zah ka ngaihna chung apiangah zah ka ngai ang tiin Mosia hnenah pawh a sawi si kha. Chuvangin a duhtu vang a ni lo a, a tlantu vang a ni hek lo, a khawngaihtu Pathian vang a ni zawk. A duhtu vang a ni lo a, an tih tak te a mawi mang e aw. Duhthlan theihna nei lo Jakob-a nge la hmang thei lo Jakob-a? I fiah mai em? Duhthlan theihna a hman theih i Lalpan a nghak em? Kan thlan ve a ngai te kan tia a kei chu ka zak ngawih ngawih a ni. Pathian hmaah khian hete sawi ho hi ka khawngaih, ka rilru pawn ti na. Lehlamah chuan maw? Pathian thlang lo ten rawn kem lo, thlang si tha chuang lo ten rawn kem ve, an mang ang ve thlulul a ni. A dik em? Hmm. Inthlang fel theiin inthlang thianghlim thei ila kem ping luah ngai angem? Ngai lo. Isua thlang lo ten rawn lut hleinem, thlang si tha chuang si lo te, thlang si fel chuang si lo te an mang anga rawn lut ve na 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 a. Pathian zawk chuan tho leh Isua in turah min thlan. Hmm. Chu Pathian thu a ni. Chu chu Paula chuan ziak a ziak zawm zel a, zawttu a siam zel a, a lungawi lo tlat a, zawttu kha lungawi loh tir ta a. Ani chuan Pathian chuan a duh duh a thlang a, a duh duh a hnawl thei pawh lo ni teh reng se, a hnawl a kha hrem tawh lo tal sela a rawn ti ta dek dek ta a. Awm ve tak chu ni. Mahse a chhanna chu, Aw, mihring, Pathian hnial veitu chu tu nge nih? Bel vawtu pawn bel lei tang khatah hian bel tam tak a vua sin bel leiin, lei belin a vua a. Mahse a bel vuak a te a inang vek hleinem. A bel vuak a khan ngah nge kei hetia min vuak a ti thei em ni? Ti hmiah mai a ni. Falamah school ka kal tawh a, ka tleirawl chhuah tirin Lente ho in lei ber an rawn vua a, nalh tak tak an rawn vua a, nalh lem lo pawh an vua a ni. Mahse a bela khan a vatu a chhuah chhal ngai hleinem. Pathianin Jakob-a thlanga Esau-a hnawl hi keini sawi phak a awm lo. A duh thlanga duh hnawl tur khawpin a lal tawk a ni tih pakhatna. A pahnihnaah chuan a thlan Jakob-a'n chhuan tur a nei lo a niam kha. Hlauh tur pawh a nei em? Tlin loh leh hlau ang em? Hlau lo. A tlinna ah khan a thil te a tel em? A duhthlanna pawh tel lo. Infiah mai em? Kha ka Pathian thu a ni. Jakob-a Pathian hi kan Pathian a lo ni tih hi a chiang khawp mai. Efesi bungkhat chang li in a sawi kha. Hmangaihna a thianghlim leh sawisel bo in amah hmah kan awm theih nan leilung pian hmain Krista min than ang khan A khuain ropuizia fak turin, ama lungduh a lawm zawk angin, Isua Krista zarah ama tan fa a siam tura min lo ruat lawk tawh avangin, chu khuaina chu duh takah chuan a thlawn min pe, a ti a ni. Sual a siam Isua in min hnawl a, felna a siam Isua in min thlang a ni zawk. Sual a siam Isua in thihna in min hnawl a, thawhlehna Isua in chatuana nung turin min thlang a ni zawk, tih hi Pathian thu a ni tlat. mai ni. Adama ka chanchin hi repair pawh a tum tawh lo. Zawl nei te hmangin siam that a tum a, a tumtu a hlawhchham a. Dan sawm hmangin a um zui leh a, a um zuitu a hlawhchham leh a. Tunah chuan a hlawhchham tawh hring nun kha Kraws-ah Isua in a ti boral a. Isua in min phum bo a, thawhlehna Isua in Pa lamah nun thar min pe daih tih hi. Pathian thu kal dan dik tak a lo ni kan ti a ni. Jakob-a Pathian chu kan Pathian a lo ni reng mai. Heti zawng ten sawi lo lawi la tha ang chu. A lo puitlin hnuah chauh turaw a tling ten hriat ang. A niam kha. Chutia nih chuan a eng nge tih belh ngai? Mah tih belh a ngai lo. Helai tak hi Pathian khawngaihna hi ka ti thin a. Ka fi em em chu Isua Krista a thih ni khan suamhmang pahnih tur an khen beh ve. An pahnih khan Isua an hre ve ve em? Hre ve ve. Isua pawh an ring ve ve a ni. Pakhat zawk chuan intidam la a ti a tih kha. Keini pawh Min ti dam ve ta che, a ti a, a ring hle tihna a ni. Mahse, kha pa khan Isua a ring a, intidam thei zawngin a ring a, midang pawh tidam thei zawngin a hria a. Amah tak kha tihdam ngai leh khawngaihna mamawh a ni, a hre miah lo ve thung a ni. Hei hi. Pakhat ve thung kha chuan Isua hria chauh nge ama sualzia hria? Ama sualzia hre ve tlat. Aw, Pathian meuh pawh chu hlau si nange, thuhmun renga an hrem che hi. Nang leh kei chu kan sual man chauh hmuh kan ni a, thi zia reng kan ni. Ani chuan thihpui tur sual a nei hleinem. Isu i ram i thlen hunah mi hre ve reng che tia. Engtik a tih kha ka hnenah Pradis-ah i awm ve ang a tia. Kha pa khan tih belh a nei em? Enge a kai hmel em? Kha a ni tlat mai, i fiah mai em? Tih a nei lo hrim hrim tih hi Pathian thu a ni. Ka hnenah Pranis a awm ve ang a tih kha chuan a kai dawn chiang bawk si. Kan tih lam a ni lo ve, kan tih hi i duh leh tual that la i duh leh zu in rawh tih lam kan sawi tum a ni lo. Krista ah. Kan tih lama pawm loh zia a chianna chu Kraws-ah min kheng bet a, min phum bo daih a thlanah Ama tih Isua in ama kaihthawh Isua in tawrh tlinga min pawm kha kha mi kan sawi duhna a ni zawk tih hi Pathian thu a ni tawp mai a ni. Kei hi Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian chu ka ni titu hi kan vawiin Pathian a lo ni reng mai a. Thlan ata tho leh Isua hi a pawng kaihthawh lo. Paula'n an ti a tih kha, kan sualte avanga mantirin a awm a, thiam kan chan theih nan kaihthawhin a awm a ti a ni. Mantira awm lam chuan Adama chanchin a bi tum a, kaihthawh a awm lam chuan Pa hmaah felah min dintir ve ta tih hi Pathian thu a lo ni. A duhtu vang a ni lo, a tantu vang a ni hek lo, a khawngaihtu Pathian vang a ni zawk tih hi Pathian thu a ni. Jakob-a Pathian hi kan Pathian a lo ni reng mai tih hi khawiah mah a zahthlak ta lo e kan ti a ni. Hem hem mai na zawh duh in nei em? A awlsam leh lutuk deuh em? Engah zawh duh i nei em? I ngaithla ngai em? Ngaithla ngai maw? Abraham Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian tawngtaina ten thenkhat chuan a han cham ve tho a. Ka lo thik thu chhe deuh thin a, a chhan tak tak hian hria ngam aw te ka ti thin a maw. Isaka Pathianah chuan thi tura diltu chu Pathian. A diltu Pathian bawkin, a thi tur a ni titu Pathian bawkin Beram a zuk pe. Sual man thihna min titu chu Pathian. Sual man thihna min titu bawkin Isua min pe. A nem kha. Isaka'n a thihna tur a pu a, Isua pawn a thihna tur a pu. Isaka put sa thingah Beram a thi a, a putu thi an pawm a. Isua chu ama put thing ngei ah amah an kheng bet a, keini thi ah min pawm ve thung. Tih Pathian thu a ni. Pathian thu mak zia hi mak deuh a ni. Awmzia in a rui thlap a. Jakob-a te unau thlangtu hian duh ni se, a fel zawk leh fel lo zawk kha en thla duh ni se, an pian hnu tur a nghah ve ang. An puitlin hnu pawh nghak ve ang chu. Puma awm lai laia a thlanga a hnawl tlat mai hian tum a lo nei a ni. A khawiahna ngawt lo chu ka engmah hi Pathian hma khian tlinpui tlak ka nei lo. Belhchhah turin Isua hi a kai tho lo. In fiah mai em? Tling a tih tawk, amah pawn complain a tum tawh miah loh khawpa felin min chhan dam tih hi Pathian thu a ni. Pathian thu a ni tawp mai. Chuvangin kan chhandamna hi a huaisen tawk. Min chhandamna kan chanin keini kan lawm a, min chhandamna a thawh chhuah danah a ni a lawm ve thung. Setana lei pawh phuar hmak. Pathian felna lungawi ta tih hi. Pathian thu a ni chat chat mai a ni. Hi i nawm tek pawh tha ka tih na nih chu. Zawh dun la nei em aw? Pela nang zawh dun nei em? Mak i ti deuh em? Khawngaihna kan ti hi, khawngaihna kan ti mai vek na a inang miah lo a nia. Vawikhat rawng kan bawl a, kan chhun zir bang kha a ngaithlatute zinga mipa a rual deuh hian min zui haw ve ziah mai a thlen inah hian anmahni ina haw nghal mai hian duh bik lo a, kan thial nawn leh a ti khan. Ka thlenna in kha a sang a, a hnuai an phiat fai a, pher nal an phah a, thingpui sen kan inzui thin a. Ka chauh deuh avang khan muthilh san ka tum a ni tuk khat chu, ni khat chu. An titi map map a, thutthleng pakhat kha ka luh a, ka mu bal mai a. Hmingsak chungchang khan sawi a ni. Hmingsak chungchang khan sawi a, pakhat khan U Lian Kap tunge i hming hi sa a a ti a, ka pa mawle a ti a. E, sa a kap em mi a ti a, kap lo ve a ti bawk si. E, kap si lo engtinge Lian Kap a ti a a ti a. Tlangrama kan awm laiin kan tual hi a awih lutuk a, ka pan a ning a, a lai zawl vak a. Kan tual a laih kumah kei ka piang a, ka pa lawm lutuk khan ka tual laih hriat reng nan lian kapa ka sa e. Min lo ti a, ka lo lian kapa ta mai lawm a ti a. A ho hi ka ti lutuk a, ka mut chhuak tak a tiau zo vek mai a. Kan ngaihtuah thin a, tunge nau hming chuan tiang a lian kapa, tunge sa a pa. Sa kap em mi kap lo e, tual a lai a, a tual laih hriat reng nan lian kap a. Mihring thil ti leh Pathian chhandamna thil in tu lo ber a ni. Presbyterian thurin zir zaunaah khan chuan zirchiannaah phei kha chuan Pastor Sa Ei Thang khan ti hian a ziak a. Chhandamna leh mihring thil tih chu thil intu lo tak a ni a, tlawng vuak a mat dap ang a ni ti hmak mai a ni. Tlawng vuak a mat dap ang a ni. Tlawng luiah sangha hrai ila, a thi mat luiah lo dap ila kan hlawhchham viau ang tih hi Pathian thu a ni dik tak mai a ni. Jakob-a thil tih hi nghak duh se a puitlin pawh a nghak ang chu. A dik em? Jakob-a'n Lalpa a rawn thlan hi nghak sela, duh a thlan theih hun pawh a nghak ve ang chu. Mahse, a duhtu vang a ni lo a, a tlantu vang a ni hek lo. A tlan tih kha tan la sawi na a nia maw? Tling tura theih tawp chhuah hei. Khawvelah pawh awh kan nei a, mamawh kan nei a, kan neih mai theih loh avang kan han tuak kher khi. Nei tura kan tan lakna lam khi, khitiang khi nia kawh daih ni. A tlantu vang a ni lo, a duhtu vang pawh a ni hek lo. A khawngaihtu Pathian vang a ni zawk. Chuvangin Jakob-a tlinna hi kan zawng tak tak a nih chuan Jakob-a ah a hmuh tur a awm lo. Khaw pakhatah ka sawi he thu hi. Inkhawm banah khan mi pakhatin man hla ti ve khawp mai a, mi rawn chi bai a, ka lawm lutuk ka tia. Engtinge harh chhuah dan chu ka tia. Kan naupan laiin sa kan hmeh khat si a, kan rawp ve si a ti. Ka pan bawng lu a rawn lei hawng a, ka lawm lutuk khan sum hmunah ka lo hmuak a, ka pa a phing ka hau e, a phing ka hau e ka lo tia. Ka phar dur dur a, ka pan mi a. Tunge a lu a phing hauh ngai? Mi tia. Ka mawngah mi pen zat mai a tia. Mi in bawng phing a duh chuan a lu ah a zawng tur a ni lo. A niam kha. Mahse kha bawng khan phing a nei lo nge nei? Nei. A lu ah chuan zawm chi a ni em? Jakob-a hian tlinna chu a nei. Jakob-a'n tlinna a nei kan tih rual khan Jakob-a lamah pakhat mah a awm ve lo thung. A tlinna neih chu Pathian khawngaihna khi. A dik em? Chu chiah chu ni. Kan felna chu Krista. A dik em? Kan thianghlimna pawh Krista. Kan finna pawh Krista. Kan tlanna pawh Krista tih hi Pathian thu a ni. Keimahni lamah zawn tur a awm em? Awm lo. Keimahni lam chu en chiang ila fel lo tur kan hmuh zel. Thianghlim lo tur in hmuh zel. En rei tlak loh inkawl ve em? Inkawl ve em? En chian ngam loh khawpa mak ten nei ve em? Pathian thu a ni tawp tawp mai a ni. Khawngaihna mak tak a lo ni e kan ti a ni. A duhtu vang a ni lo a, a tlantu vang a ni hek lo, a khawngaihtu Pathian vang a ni zawk. Jakob Pathian chu kan Pathian a lo ni tih hi Pathian thu dik tak a lo ni kan ti a ni. Sawi zawh duh i nei lo maw? Bawihte nangmah i ti em? A chhan i hrethiam tawh rawh. Tu i thianpa kha tu maw? Aw, i hrethiam em? Kha ti chat chat tur kha ni. Pathian tu chu kan sawi tawh tawh nih chuan kha ti lawh lawh sawi kha ngai. Chuti chung pawh chuan hre lo a la awm theih a ni. Maw? Kei hi. Ka ngaihtuah ngaihtuah Pathian thu hre thei lo tur hi piang sa hian awm a ni awm mang e aw tak a ti asin. A khawi lai nge buaithlak lai? Rawn chawl ro ti nge keimah na ti kha? Keimah na ti tlat alawm. Kha kha kan hnathawk te, kan khualzin te, kan puak phur te, kan lo thlo te hi min chawlh tir a ni lem lo, a tiam lem lo. Thlunghlui hun laia pa hma tlin tum an hah lutuk kha, a niam kha, hau tak lutuk kha, rawn chawl lo pawh ti lo, keima'n ka chawlh tir ang chu a ti a ni. Ama'n a chawlh tir a ni tih hi. Ka duh em em chu, Lal Isua temple a va leng a, vuakna hruihrual a siam a, maw, Beram te, Parva te thu ro te a zaina chhuah vek a. Amah ngei tiraw, a chhuahtu ngei tiraw an vuak chhuah ve thung. Kha kang tiang deuh kha a ni. Chawlh tir kan ni, keimah hi chawlh chawlhin kan chawl lo. Nangni thawkrim leh phur inphur zawng zawng te u a tih kha e, kan lo thlo te, kan khualzin te lam a ni hleinem. Kan lei let te lam a ni lo. Pathian mah tlin tuma tan kan la lutuk thin kha. Thlunghluiah chuan tling tura phutin te rawn awm a ni em? Lungphekin tlinna tura chhawp chhuak a. Lungpheka tlinna tura chhawp chhuah kha tlin tumin an bei ve fat fat a. Mahse hahthlawn bak an thleng thei si lo a. Ka hnenah lo kal ula, rawn chawl ro a lo ti lo, keimah a ti a ni. Keimah a ti a ni. Jakopa awm zawng zawng hi chawl chungin tur ah Jakopa tlin. Tlin tumna pawh a nei lo, tlin duhna pawh a nei lo. Tlin a duh lo chu kan ti lo a nia, tiraw? Tlin a duh lo nge duh tho ang? Duh tho ang zawt se chuan. Zawh tlak ni se chuan. Mahse nu puma awm kha zawh tlak a ni em? A duhna nge tlinpui Pathian khawngaihna? A thil ti nge tlinpui Pathian khawngaihna? In fiah mai em? Keini tih lam a ni lo tih a zahthlak loh lutuk tih hi khawngaihna chanchin tha dik tak a ni e kan ti a ni. Zawh duh kan la nei em? A mak lutuk deuh em? Zawh duh la nei em? Zanin chu vawikhatin chawl hlek ila thlang a, rei vak loin chawl teng aw, thingpui hang te kan neih leh kan in zawk dawn nia. Tichuan tunah chuan an lo pian hnu kan zir ang a maw, an lo pian hnua Pathian khawngaihna lo lang te, a lo lan dan te kan zir leh dawn ta a ni. Tichuan an lo puitling a, Esaua chu sen tur mai hmul ngah takin a piang a. Tichuan an lo puitling a, Esaua chu pasal tha, sapel mi, ramva chal a ni a. Tichuan Isaka hi chhinchhiah thei tan chuan chhinchhiah tha khawp mai. Isaka hi sakhi sangaina a ni maw? Sakhi sangaina em em a ni. Chuan Esaua hi sapel thin a ni. Sapel thin a ni a, sakhi sa a pa hawn thin a. Jakopa hi mi ni chuah a ni a, mi zawi awi in awm mi, ram va chal lo tak a ni. Hei hi mi hmul mam a ni, hei hi mi hmul phurh ngah tak mai Esau-a a ni a. Chu chu a chak vaka a khar va em em a, sa pawh hawn thin a. Jakopa hi vawi khat mah sa hawn ngai lo. Mahse inhriat tur chu Esau hi tangkai hle mahse a pa duh zawng a rawn tlin hle mahse hnawl tawh dinhmun atang turaw a rawn tangkai a ni em kha? Hnawl tawh nihna atangin turaw a pa lawm zawng a rawn hawn thin a tlin phah chuang em? Phah chuang lo kha kha ni pawimawh chu. Tlu tawh mihring te reng reng hian thil tha ti thinin a lang tlangah chuan Pathian duh zawng tih peih hle mahse kan tlinna tak chu Pa duhzawng tihah ni lovin Krista neiah a ni. An fiah em? A khawngaihna changah a ni zawk tih hi a fiah phawt a ni. A pa duhzawng sakhi chu hawn thin, mahse hnawl tawh dinhmun atang bawkin a rawn hawn leh thin a, a tlin phah chuang lo. Lehlamah chuan Jakoba chuan vawikhat mah sakhi hawn lo mahse tling tawh tlaw tak a ni ve tlat. In fiah mai em? Piangthar si tlaw ve em em a awm theih tho em? Piangthar der si lo fel em em a awm theih tho bawk em? Awm theih tlat. An fel leh fel loah Lalpan a en lo a, an thil tih that leh tih that loah a en lo a, Krista ah min en tawh si a ni. Kha tak kha ti chiang khawp in ka hria hian maw? Pawimawh tak a ni hei te hi. A pawimawh ngawih ngawih in ka hria kei chuan. Kan thil tih Pathian kan lo tam alawm. A ni deuh em? Kan ti that a ngai tha tlat mai a ni em kha? Kan lo tam lutuk. Esau hian sakhi sa a hawn a, a pa chu sakhi sa duh mi a ni si a. Mahse hnawl tawh dinhmun atanga rawn hawn thin a nih avang khan a tlin phah chuang lo ang hian mi in Isua neih tlat lo chuan langtlangah Pathian duhzawng tiin a a hriatfiah awl theih nan inkhawm kim lawmman te dawngin Sunday School exam lawmman te dawng thin mahse meidil kal tur mi fel tak hnawl tawh kha la ni ngar ngar a ni. Hnawl tawh mihring, hnawl tawh dinhmun atanga rawn tangkai chauh a ni tih hi. Pakhat leh chuan nawi em em, Pathian duhzawng pawh tih lem lo, mi nawi ve tak, awm dan pangngai ve taka awm si, Krista nei tlat si a awm theih. Hei hi Pathian chuan kha kha min en nan a hmang lo, kan thil tihah min en lo, Isua min en tawh tih kha. a ti chiang ta a. Tichuan Isaka chu khua lo rei khan a mit kha khaw hmu thei lo khawpin a lo thim ta a ti Bible chuan. A thih a hnai a, Esau a ko a, a tawngkam kha lo chik zel reuh aw. Ka thih a hnai a, ka thih ni tur ka hre si lo. I thal bawm leh thal la la, keng la, sakhi va pel ang che. Tui takin i siam ang a, ka lo ei ang a, ka thih hman mal ka sawm dawn che nia ti a. In chhan atan ka duh em mai kan zawt kher kher teng chu. Esau-a malsawm a dawn theih nan a pa hian a thiam loh zawng nge a phut a thiam zawng? A thiam zawng. Thlunghlui entirna chu fa u te an ni thin. Thlunghluiah chuan tlu tawh tha zar Lalpan a phut thin tiraw? In ti chuan mal ka sawm ang chu a ti thin a ni. Tlu tawh tha zar, tlu tawh theihna zar hi Lalpan a phut ve tlat zel. Tichuan Esaua'n thalbawm leh thal a la a, sakhi a pel a. Sakhi pela a thang hlan khan engmah hre lo Jakoba chu a nun a pan ta chat a ni. Rebekin tiraw Jakoba pan ve thung. Hei hi chik ang che aw. Rebekin Jakoba pan chat mai a, Ka fapa, hetei ka awm. I pa in u malsawm pek a tum lai ka hre tlat a, kel rual zingah kal ta la kel no pahnih va la rawh. Tui takin ka lo siam ang a, i pa hmaah i keng ang a, i u dawn tur malsawm chu nangman dawng nang che a ti a ni. Ka duh em em chu Rebeki hi Jakoba kohthlak ka ni lo. Rebeki hian an pa rilru Jakoba panpui zawk a ni. Isua hi lo kal tura khawvelin kan auh thlak a ni lo. Pa rilru hre chungin khawvelah a lo kal a ni zawk. A ni em? Tichuan chanchin tha hril phawt a ni. Chanchin tha hril phawt. Rebeki pawh hian an pa thil tum chu Jakoba hrilh ngei a, mahse Jakoba'n a ngam tlat lo. Ka nu, ka pa chuan min dap mai thei sin, khua hmu thei si lo. Min dap a nih vaih chuan malsawm dawng loin an chhiak a dawng dah ang e, a ti a. Chutah Rebeki tawng mawi ka ti em em chu, Ka fapa, kal mai rawh. I an chhe dawn tur chu ka chungah ta rawh se, a ti a. Enge chu chuan zanah hian min hrilh se kan duh kan tih chuan, Isua hi khawvelah lo kalin chanchin tha hril ringawt mah se, ka pian zia tak, ka mizia tak chu pa hma ding tlak lo mizia la ni tlat. Rebeki hian Jakoba panin pa thil tum hrilh tawh mah se, Jakoba chu thuam a nih loh chuan kan fia em? A pian ken kha tiraw pa hma ding tlang lo pian ken pian zia a ni tlat, mi hmul mam a ni. Malsawm dawng lo tur a ni, sakhi hawn ngai lo a ni tlat. Tah chuan Rebeki tawng mawi em em chu ka fapa kal mai rawh, i anchhe dawn tur chu ka chungah tla rawh se, a ti a. Isua Krista hi a lo kal chauh a ni lo, chanchin tha hril a, a hril chauh a ni lo, kan anchhia chu thinglerah a phur ta tlat mai a. Thinglera khai apiang chu Pathian anchhe dawng an ni si a, tih ziak a ni lo a ni kha. Chu chu kan tan a hui ta tlat mai ni, tih Pathian thu a ni. Tichuan, Jakoba chuan kel no pahnih a va la a, Kal sawi zel lo lawng e aw, a pa dil tak kha sakhi e, sakhi sa nge kel sa? Sakhi sa, eng sa nge an pek dawn? Kel sa an pe dawn tlat. Sual man thihna tak hi chu Isua bat a ni lo, kan bat a ni. Mahse Isua thihna in turaw rultua min pawm. Kha ti khan Pathian thu hi a ni lo zawk ni anga min pawm sak ching Pathian a ni e. Chutia ni loh chuan kan buai vek mai ang tih hi Pathian thu a ni. Chuan kel rual zingah va kal a, kel no pahnih a va la a, a nun a lo siam sawk sawk a. Kel vun a lak chu Jakob-a bana leh nghawngah a bel a, tichuan Esau silhfen tha tak a va hak tir a. A sa siam sanga chu a kut a pe a, Kal rawh le, a ti a, a kal ta a. Ka pa, mal min sawm theih nan i fapa sakisai ei rawh le, a va ti a. Mahse Isaka hi tar hle mahse a thluak a harh tlat. Ka fapa tu zawk ngei nih, a ti a, Esau-a ka ni. I mitirh ang khan ka ti ta a, ka pa, tho la mal min sawm theih nan ei rawh le, a ti a. Isaka chuan, Ka fapa ti teh u le, i va rawn hmu ma teh thut ve, a ti a. Thut tih awmzia chu rang lutuk sawina tiraw? Engatinge a ran em em kan tih chuan a tih a keng lo tih sa a keng a ni. Thuthlung thar fate hi mahni thil tih nge pa mah kan dinpui dawn Krista thil tih i fiah em? Tih sa vek min hlan a nih hi Isua hian. Chuvangin mahni thil tih keng te nen a nen chuan tehkhin theih kan ni lo tih hi. A fel zawk mah ni se Esau a la haw hman lo tiraw? Kha kha ni mai. Fel viau mah se an thil tih nih tum an beihna ta langah keinin tih sa kan keng a, kan chan khalh zel dawn tih Pathian thu a ni mai. Tih sa kan keng tlat alawm. I va rawn hmu ma teh thut ve a ti a. Jakopa lah kha dawr sawi lamah chuan a lo mizia zek a, a lo fel zek a. Pathianin tirh ule, mal min sawm a, ka lo haw hma nih hi. A nun chuten a tih chuan chuten ti rawh ti velin a chah a chah em? Chah lo. Dawr sawi tur chuan pui a ngai em? Tu chanchin nge lo ni ta? I la ti em? Dawr sawi tur chuan pui kan ngai lo. A duh zawng tak erawh chu kan tlin miah si lo a nih hi. A pa duh zawng sakhi chu kap thiam lo mah se, kap thei lo mah se, hawn pha lo mah se, dawr sawi tur chuan a nupui a ngai miah lo hi kan chanchin tho a ni. Pathian mal min sawm a ka lo haw hma nih hi a ti a, khawi maw rawn la hnai teh, ka lo dek vel teng che a ti a, a lo dek a. A awngah chuan Jakob-a, a taksa erawh chuan Esau-a a ti a ni. Ka duh em mai. A aw ah chuan Jakob-a ti awmzia tak chu danglam thei lo mizia hi thlan thleng kan kawl tawn. Mahse a aw ah Jakob-a ni mahse a taksa chuan Esau-a ti a. Esau-a anga pawmna kha a pian ken nge thuam chawp? Thuam chawp. Mi fela min pawmna hi kan pianzia in nge min pawm Isua in? I fiah em? Ber kel thi tawh vun khan Jakob-a kha Esau-a lanin a lang ta a. Thi tawh tho leh Isua hian lo mi fel a kan lan. Mi fel anga min pawm chu thi tawh Isua in min thuam tawh. Tho leh Isua min thuam avangin mi felin min pawm ta tlat tih hi Pathian thu a ni. Kan sawi dawt mai nge? Kan felna chu Isua ni mahse fel chuang lo mizia kan la kawl em? Kawl chuvang a aw ah chuan Jakob-a a taka erawh chuan Esau-a ti a, a aw leh a taksa a inkalh tlat ang hian kan nun Isua chu a fel a, keimahni tak kan fel chuang lo hi a inkalh tlat ve a. Mahse a pan mal a sawm lo chuang em? Chuang lo, mal a sawm tlat. Khawi maw min rawn fawp teh a ti a, an fawp leh a. Esau a kawr rim kha nem pha si a, Aw ka fapa rim i Lalpa malsawm ram rim ang a ni a tia mal a sawm zo vek a, khawi maw rawn hlai teh ka lo ei teng a tia a lo ei a, a ei fai vek a, mal a sawm a, kal lel lel mai ni. A nia kal liam chauh tih khan Esau a lo haw ve a, Esau chu ama kah ngei sakhi a rawn keng a, Ka pa tho la mal min sawm theih nan i fapa sakhi sai ei rawh le a rawn ti a. Isaka chu nasa takin a khur a ti Bible chuan. Aw tun lawk a, a sakhi sa rawn keng a, ka lo ei sak vek a, mal ka sawm tak kha tunge a ni ta ang. A sakhi sa rawn keng a, a tih kha dik lo, kel sa nia ken ni. I fim? Pathian hian ni lo pui ni angin min pawm sak chiang lutuk. Isua a thi a, i thi min ti a. Isaka thi a, a dil a, Beram kha Isaka pawmin a pawm leh a, a ni em kha? A sakhi sa rawn keng a, ka lo ei sak vek a, mal ka sawm tak kha tu e ni ta ang, a ti chat chat mai ni. Tah ve leh khan Esau a harh chhuak a, Aw ka pa, a hming ang chiah anih chu, bumtu a ti a ni lo mi. Keimah hi lawm, Esau a zawk. Hmanah ka malsawm dawn tur chaw khat ei a la leh a la tawh a, min laksak tawh a, tunah ka malsawm dawn tur a la leh ta anih hi. Ka pa keimah i lawm Esau a zawk, khawngaih takin mal min sawm rawh. Malsawm hi engzah meuh ngei neih a ti a. Isaka'n i tlatna tur chu lei tha hlatna leh vandai fim hlatna i tla tawh dawn a ni, a ti chat mai a. Thil an keng lut ve ve a, a pa duh zawng an keng lut ve ve a kan sawi mai nge. Mahni tih kengtu nge lawm ta tihsak kengtu a ni vek mai ni tikhan Pathian hmaah chuan kan ding thin theuh tawh, kan tawngtai thin tlangpui vek tawh. Mahse mahni thil tih chhuang an awm anga tihsak keng kan awm dawn a ni. Ka in ang miah dawn lo. I hre chiang tikhan. Esau hian ama thil tih ngei tawh ken. A dil pawh keng fuh zawk tawh. Sakhi a ni. Mahse a tap chhuak zawk a tang tlat. Tapin a chhuak zawk tlat ka tih dan ni chu. Jakoba chu kel sa a keng a, a nu tih sa a keng a, kel vunin Jakoba a hliah khuh a. Krista chuan min thihsak phawt a, a tho leh nunin min hliah khuh daih a. A niam kha, mi fel pawmin Lalpan min pawm ta tih hi Pathian thu a lo ni reng mai. Tunge tap ta mahni thil tih keng tua? Tunge hlim ta tihsak tu keng tua? A niam kha, tihsak sak keng tua a hlim ta em em mai hi Pathian thu a lo ni reng mai. Thuthlung thar fate tihsak tu nei lo ta ila thlung hlui nen a danglam chuang ang em? Chuang lo ang tiraw? Thlung thar fate kan van neih chu tihsak tu kan nei a, min tihsak sa pa hma kan keng a, a chhuang apiangin an ti a tih kha Lalpa chhuang rawh se a ti a nih chu tlat mai a. A nu remruat chawp a niam kha, a nu tihsak chawp, a nu hliah khuh chawp, a nu thuam chawp, a nuin a pa duh zawngin chaw a chhum a i ti mai ang, chawhmeh a siam a, Jakob-a'n malsawm a dawng ang hian Isua chuan Pa duh zawng a hria a, Pa duh zawngin min tawrhsak a, Pa hmaah min tlinsak a, keinin malsawm kan dawng hlauh hi. Jakob-a Pathian chu kan Pathian a lo ni reng mai tih hi. Ta tang chuan lo en nawn leh deuh la, Rebeki hian hmel hnih a nei tlat. Engtinge hmel hnih a neih kan tih chuan Esau-a lam atang chuan daltu Rebeki a tih theih tiraw? Tlat mai na. Rebeki thil tih vang hian tawrh Esau-a'n a chan. A ni em? Jakob-a lam atang chuan malsawmna Rebeki a ni em? Tlat mai na. Chutiang chian tho leh Isua hi kan fel ve thei, kan tha ve thei, kan thianghlim ve thei ti tu tan chuan daltu Isua a ni a. Felna reng ka lo nei lo, thianghlimna reng ka lo nei lo ti tu tan chuan malsawmna Krista a lo i ta tlat mai. A dik em? Pathian thu a lo ni reng mai kan ti a nih chu. Khawngaihna mak tak a lo ni e kan ti a ni. Esau hi a tap hum hum mai a. Ka pa thih a hnai bawk a, ka pa thih nia phuba ka la dawn a ni, a la ti hem mai a ni. Chu chu Jakob-a'n a hre leh pek lo a, Rebek-in a hriat sak leh a. Jakob-a tlanbona ngaihtuah pui leh ang hian Rebeki chuan Jakob-a tlin tir phawt a, Jakob-a himna tur a ngaihtuah sak leh ang hian Krista tho leh nun chuan Pa hmah min tlin sak phawt a, thlemna lakah min thiar fihlim thin. A dik em? A ni em? Thlemna lakah keimahnin kan fihlim thei lo. Thlarau Thianghlim hruai chauhin kan fihlim thin. Rebeki chu Jakob-a tlin nan a tang phawt a, Jakob-a himna tur ngaihtuahtu a tang leh ang khan. Krista tho leh nun chu Pa hmaah min se fel sak phawt a, min thianghlim sak phawt a, thlemna kan tluk mai loh nan Lalpan Thlarau Thianghlimin min hruai fihlim thin, min hruai hrang thin, tlanbona min hriat tir thin, tlanchhiat dan min thiam tir thin tih hi Pathian thu a lo ni reng e kan ti a ni. Tawk bawk e zan atan chuan Lalpan ram a tih leh naktuk zan leh tuk leh zan la nei turah an ngai ila harsatna awm lo chuan kan kal tlang hmiah dawn a nia maw tikhan a thuin kan kal tlang par par ang a inkhawm kha a tha lo ni loin kan subject ang hi inkhawmna chuan in la ngaithla rih lo mai thei a kawng neiin kan kal ve deuh si a ni maw kha kha inhriatthiam theih nan a tha a Jakob-a Pathian kan Pathian Isaka Pathian pawh kan Pathian a lo ni reng mai tih hi Pathian thu a ni. Tlemah kan belh chhah hlek duh chu. Jakob-a leh a u in a pa hmaah ei tur an keng ve ve a. Mahni tihsak kengtu a tap a, tihsak tu neitu a hlim ta a. Fapa tanbo leh a u in a pa in an pan ve ve a, a niam kha. Mahni felna chhuangtu kawngka biangah a tau tlat a kawngka pawn lamah. Mahni felna chhuan tur nei miah lo tur inchhung a lut daih a ni em? An luh tumna kawngka a inang reng em? Van kawngka luh kan tum theuh na a tiraw? Mahse kan rilru an ang lo mang e, kan chhuan a inang lo mang e tih hriang che. Mak deuh mai a ni. Fapa tlanbo luhna kawngka khan a u a leng ve em? Leng ve miah lo. A pum ruang e tawt a induhna. Chhuan tur a nei tlat tiraw? Kum khawi leh chen mi chawm a ti nge ka chawm che? I thu lah ka awih lo ngai si lo a ti vem kha. Thu awih lo tak chungin thu awih tak chungin tiraw a len loh. Kha kha ni mai i hre thiam tawh mai tikhan. Thu awih em em maiin a luhna tur kawngka a leng lo a ni zawk. A pa tan a tangkai em em chungin a pa kawngka a leng lo a ni zawk. Tih te hria ila a hahdam mai. Tangkaina reng reng nei lo kha tiraw a pa pek puan sin a lut ta daih. A ni em? Tangkaina nei lo chauh nge a khawh ral mai mai. E i fiah mai e ka khan ni. Van kawngka lut leh tur chuan ka thil tih lam mi ti leng lo tu ah mit a siam ang a. Min tihsak lam in kan lut dawn chiang a ni tih hi chiang tak mai a ni. Pa in kan pan theuh na a kan thinlung an chen lo mang e. Kum khawi leh chen ka chawm che. Thiante nena hlimna kan siam ve nan kelte pawh min pe ngai lo. I thu lah ka awih lo ngai si lo ti ngam chi. Bible ziak dum tih dik kawnga thu awih em em khawngaihna mamawh der si lo a awm theih tlat. A ziak dum tih dik kawnga taima em em, hrat khawkheng em em, khawngaihna mamawh miah lo. Nau zawk lo haw pawh a lawm miah lo a niam kha a awm theih tlat tih hi Pathian thu a ni. Nau zawk ve thung chuan fapa vuah tlak ka ni tawh lo ve a tiam kha a ti hmiah a. Tlak nihna in nge a luh ngaihdam chawp nihna in umm van kawngka a lut tur chuan kan thil tih lam ni loin Pathian lo a tlei lo te chauh an lut dawn. Pathian tih sa kengin an lut dawn. A luhna tur in ata tiraw an sintir phawt. Tikhan min fiah mai ang. Hla taka awm lai khan tiraw a pan a sintir a ni em? A luhna tur in ataka puan tha ber an keng chhuak phawt alawm. An va sintir a, zungbun pheikhawk chutah chauh chuan an hruai lut ta a. A nau lenna a u a leng miah lo, a pum rua lam a lo ni lo. A pa hma a chhuan tur a neihna khan a ti leng lo a ni zawk. A pa tan tangkai mahse a pa thinlung a tawm lo. In fiah mai aw chu te chu. A pa in a nau lo haw kha tiraw lawm na men lo a lawm. A u a lawm ve em? Lawm tlat lo. A thik tlat, a dem deuh tlat a pa kha. I fapa nawh chi zuar hnena i neih zawng zawng ei ral vek tu a lo haw ngai te ni ti vei a ti ngat a ni. Chuvang Pathian tana tangkai si pa rilru tawm lo hi engzat tak awm ang maw? Hmuh theih kohhranah hmuh theih thil tihna ah chuan Pathian tan thahnem ngai em em. Pa Pathian in a misual a khawngaih zia pawh hriatpui leh miah si lo. Misual te a hmangaih zia pawh hriatpui miah si lo hi engzat tak awm ang maw? A awm theih tlat tih hi Pathian thu a lo ni reng mai. Ka fapa chu tichuan mawi ngaih, nang chu ka hnenah awm reng i ni a, ka neih zawng zawng i ta vek alawm, a ti a. Fapa tlan bo pa u hi en mah la a luh leh thui hmu miah lo vang. A feh leh ta tih pawh kan hre chuang lo. A reh lak der a ni kha tikhan. Buaithlak tak a ni. Tun ang hian khawnge awm tih pawh ka hre bik lo kei pawn. Khawimaw lai a la awm aniang chu ber mai a. Misual pa mamawh leh si mahnia nung ngam leh si lo chu puan tha ber a hlawh mai, zungbun a hlawh mai, pheikhawk a hlawh mai, ran chawm thau a hlawh mai. Puan tha ber chuan mawina lam a pa hmaah a kawk a, ran chawm thau chuan chakna lam tur a kawh. In hria em? Krista tho leh nun chu pa hmaa kan mawina a ni a, a thlarau thianghlim chauh hi tura kan chakna ka ti khan Pathian thu alawm. Mawina leh chakna hi kan mamawh tawn ve ve, kan mamawh ve ve tih hi. Kan mawi nan puan tha ber a tangkai a, kan chak nan ei tur a tangkai ang hian. Krista chu pa hmaa ka fel nan i phawt a, lei lama ka chak nan leh a rawn ka bawl leh theih nan a thlarau thianghlim hi a pekin min pe a ni zawk tih hi Pathian thu a lo ni reng e, kan ti a ni. Duh tawk ang aw! Lalpan mam nan hrawmsak theuh rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa, khawiahna kut chakin min chelh a, min ti chingpen thei te, min ti bahlah thei te zawng zawng min dan beh sak a. I khawiahna ropui zia hi ngaihdam chawp nunna taksa kal tlang a, kan puan i phal mek avang pawh hian a tharin lawmthu kan hlan a che. Rithei a kan sawi kan bang thin. A nihna ang tak leh a thuk ang tak tein sawi phal lo mah ila, i thu thil tih theihna chu tih nei loin i hnenah kir tawh lo vang e tiin min tiam sak a, kan thlah muang e. Lalpa, kan Pathian naktu zan pawh beisei a thlir chungin kan bang tawh hrih dawn a ni. Eng pawh ni se nangmah zawkin min chhunzawm sak a, fiah fai tak leh nung taka kan hnenah thu min hrilh tur chen leh mitdel te mit i ti var thin anga kan thlarau mitdelna zawn a la awm pawn min tih var sak a, bengawng te beng i ti var thin anga kan bengawnna zawn a la awm pawh a min tih var sak turin nangmah khawngaihna chauh a tawk e. Lalpa kan Pathian zanin atan chuan tawp kan tum anga engmahna tih tawp phak loh i khawngaihna zawka min chhunzawm sak zel tur che in Lal Isua Krista hming thianghlimin i kutah ka inkawl tir e. Amen.